Thihna phena thuruk inthup bung khatna ziaktu Jesse Pachuau. Thlipui leh ruahpui tun hma zawng pawh la hriat ngai lo khawp a nasa intham lawkna awm miah lovin thawk leh khatah a rawn thleng thut mai a, a hnathawh makin a thawm pawh chu a rapthlak danglam kher mai le. Boruak chu a lum uap churh tih mai lo chu kum danga thi ṭin thla boruak nen chuan a danglam teh chiam si lo. Tlai lamah chuan thli chu a han dup mai a, zan laiah phei chuan a ngawi ta vung vung mai. Boruak erawh chu a lum uap churh mai thung. Kawl chu a phe zawr zawr reng a, khawpui pawh chu rapthlak tham khawp a nasain a ri dur dur reng bawk. Zan lai pelh hret atanga boruak ngawi ta vung vung chuan mihring rilruah eng emaw ti takin awm chu a ti nuam lo va, a reh em avangin dai kianga chinghne u ri ruah ruah thawm te pawh chu chiang takin a hriat theih nghe nghe a ni. Chinghne u chu uin an lo chhawn a, khawlaiah chuan an u ve rawng rawng mai. Khawping a chat lek lek tawh tihah chuan tho mak danglam tak a rawn awm ta. Chunglam boruak chu mak tak maiin a rum hian a rum ta vung vung mai le. Tichuan, thlipui leh ruahpui vanawn chu thawk leh khatah a rawn thleng ta thut mai a ni. Thlipui leh ruahpui vanawn chuan kar lovah khawlian khua leh chhe vel chu a tuam chhuak nghal vek mai a. Thli chu a nat em avangin damdiai lui pawh chu nasa takin a fawn hlup hlup a, a zual zel a, chu tuipui damduai mai chu thinrimin a tal ta but but mai le. A nat em avangin khawvel pumpui hi sai dur durin a hriat hial reng a ni. Tui chu a rawn lian sang zel a, kar lovah a chhe vela phaizawl te chu a rawn chim khat ta hmuk mai le. Rapthlak tham khawpa tui lian nu so bulh bulh an inhrosak lai chuan chunglam boruak pawh chu ngawi mai mai lovin ṭihbaiawm takin a rum vut vut reng a. A mangan thlak tawh teh lul nen chuti nak lai chuan damdiai lui atangin chhum lei vak chhah tak mai, vawt vur mai, hnawng chuap mai chuan leilung chu a rawn tuam chho leh ta dul dul mai le. Thliin boruakah chuan a len liam vut vut a, chhum han inher liam zung zung chuan mihring ni awm dawn dawn te inzia rang chu a han nei ta thin a. Tun hma chu luipuia tlahlum tawh te thlarau chu Chung chhum zingah chuan an rawn tel ve mawni dawn chu aw tih turin thlarau leh hmuithla ang tak takin chhum chuan zia rang a rawn nei thin a. Ruah kung ang maia ding luih chungin boruakah chuan thliin a len liam vut vut thin a. Engemaw karah chhum chu a han kiang deuh duak a. Chutih laia kawl rawn phe zuai zuai karah chuan damdiai lui pawh chu chiang takin a hmuh thei ni. Tuilian chu a phulin a phul bulh bulh mai a. A phone nasat em avangin sang tak takah a invawrh chho hlup hlup thin a, chutih lai chuan a rina ring mang khengin trek chu a rawn tla ri dur mai le. Van boruak zau tak mai chu a thler chhe ta vek maw tih mai tur hi a ni a, khawpui ri dur dur thin chu boruakah chuan thinrim em em ni awm tak hian a ri liam leh ruah ruah thin a. Zing khua rawn var a, khawlian khua chu buaina namen lo hian an buai ni ber mai e. Zan lama thlipui leh ruahpui van awn rawn thawk khan chenna in tam tak a ti chhi a, in thenkhat phei chu luah zui tlak lovin a sawp chhe hneh hle mai a, in tam zawk chu a chung ringawt a hawk a, a bang ringawt a tih chhiat te pawh an awm nual mai. Thing lah chu a han len thlu nasa mai mai khawp a, khawlaiah te chuan an tlu kaw kalh nelh nulh mai a, an khaw primary sikul chung pawh thlanvawng kung tluin a delh chhe nual mai. Tuihawk lah chuan luanna tur bik nei hek lo le, an duhna lai laiah chuan an luang kawi dem dum mai a. Mipa naupang harh fal deuh thenkhatin tuihawk chu an lo khuap a, an ri teng tung mai. Zingkar atang chuan a puia nawiin an ri luih luih a ni ber e. Veng laia Pu Thanghrima te nupa pawh zingkar atangin an buai chuk chuk a. Buaina ka laiin nu ber lah chuan, Khawiah nge maw Thanpui pawh chu awm le, buai lai lai lo len chhuah thawt thawt hman mai ni, tiin a han ang hlak hlak a. A pasal lah chuan, Pipe, pupe pawh ti hlei lovin an ar in chung thlina a hawk chhiat chu ngawi reng chuan a thawm tha mawlh mawlh bawk. Chutih lai chuan an khawtlang au Rawlliana, a laiah hming tak zawk chu Roliana a ni a, mahse tlangval thenkhatin Rawllian tia an koh fiam thinna chu a larpui ta zawk a, mi zawng zawngin Rawllian tiin an hre zui ta a ni. Chu mi chu a rawn au va, Khai khai khai, ka tawng lo ngaithla rawh u, vawiinah hnatlang insak that ngai awm avangin mipa ramtang rual chin tawh phawt chu thawh chhuah tur a ni e. Kan VCP te in kawtah inngahkhawm tur a ni ang. Hnatlanga tho chhuak ve lo kan awm a nih chuan run tur an ni e. Tin, hmeithai leh rualban lote chu awl an ni ang tiin a rawn au ta lauh lauh va. Pu Thanghrima ar inchung thawm tha zo pawh chu han indah fel pahin Thanpui nu tukṭhuan i peih tawh chuan ei hma pawh sual lo vang, vawiinah hnatlan a ngai dawn si a, chhuak hma deuh ila tha ange a han ti dap dap a. Amah hi pazaidam leh rilru tha ngang mai hi ni bawk a, a tawngkam chhuak te reng reng pawh hi a dam thluam reng mai ni. Thanpui nu Pi Remchhungi Remi chuan bak deuh hlak mai hian Thanpui pawh la rawn haw reng reng hlei nia mawle, mi hi a ti mang ang ngun zo zai tawh lutuk e a lo ti deuh hlur a. A pasal chuan khawiah chuan nge maw a han chhuah bo ni, nula ve lem zing zingah chuti chen chen len tur a ni ngai hlei nem, A pu te in lamah te hian chaw ei hi a lo tum leh ringawt a ni ang e, zuk ngaihven tawh a han ti dam duai a. Pi Remi pawh chu ang hlak hlak chungin a fanu ngaihven tur chuan a chhuak zui ta nghal a ni. Khawlian khua hi Zanuva khua vel lai niin khaw nuam tak mai an ni a, tunhma chuan in zathum bawr vel lai an lo ni ve tawh thin a. Mahse, rambuai lai khan an khua chu Zonuam khaw lamah sawi khawm niin Khawlian khua chu an rauhsan hman hial tawh a ni. Tlema boruak a ralmuan leh deuh tak hnuah mi thenkhat chu an khawhlui lamah kir lehin khua chu an din thar tha leh ta a ni. Mahse, tun hma ang khan an tam tawh lo va, Khawlian khawchhuak dik tak phei chu kut zawng tang thliak a chhiar tham lek an ni tawh awm e. Chutiang ang chuan zawi zawiin an lo pung ve leh hret hret a, Zanufa khua hial hi an lo ni chho leh thei ta a ni. Buh leh balah an mirin ram hi a la chang tha bawk nen buh pawh an thar hnem thei ngang mai. Chhip zawn leh silai zawn thar te hial pawh an awm fo mai a. A thu hrimah Khawlian khaw mipuite hi taima tak tak hlir an ni a, Khawlian khua i cheng ve anih chuan i taima tur a ni tih chu an thu rolum a ni tawp mai a. Nula leh tlangval pawh an taima kher mai a, hnathawh hreh te hi an nei lo maw tih mai turin eng hna mai pawh hi phur takin an thawk bawrh bawrh thin a, khawiin lungrual tak mai an ni a, sem sem dam dam, ei bil thi thi tih te leh thenawmte do ai chuan khawsarih do a thlanawm zawk tih te. Thenawm tha nei duh chuan thenawm tha nih tum rawh tih te chu a sawi a sawi mai lovin a tak ngeiin an nunpui zawk thin a. Anmahniah chuan Zonunze mawi kha hmuh theihin a la awm a, kum upa zawk te an zah thiamna ringawt pawh hi entawn tlak a tling hial awm e. Khawlian khaw VCP rorel liana chu patum tlangpui mai ka seh tawh chu ka thlah ngai lo ti deuh ngut chi hi a ni a, pa taima tak mai a tih tawh lamah chuan hlawhtlin ngei tum tlat mi a ni a, kawng leh lamah ve thung erawh chuan pa luhlul tak mai a duh lohna lamah chuan nawr luih theih miah lo hi a ni ve leh thung a. An khaw mipuite chu hnathawh uar turin a phui a ni ringawt lo va, amah ngei chu hmahruaitu atangin lo pawh zau tak a nei ve reng thin a, buh pawh a thar tam pawl takah a tang ve reng thin a ni. A hmel leh a mizia tang reng mai pawh hian vcp ni awm hliah hliah hmel hi pu a, an kawngka pui chungah hawrawp pui ngatin rorel liana vcp tih lo tar ta pawh ni se tumahin mak an ti hran lo vang, inhmeh an ti hliah hliah zawk ang chu. Tukṭhuah nei hun pawh a pel ta duai mai le. Khawlian khua mipa ramṭang rual chin tawh dek chu hnatlanga thawh chhuah tumin an vcp te in lam pan chuan an chhuak sup sup tawh mai. Chutih lai mekin Pu Thanghrima te nupa erawh an fanu zawngin an la vir buai zak zak mai le. Pa zaidam tak a nih piah lamah Thanpui kher hi chu an fa neih chhun a lo ni bawk nen a sen tet ata hauh pawh a hau phal ngai lo kha a nia. Chumi tuk zet erawh chuan Thanghrima pawh a thin a rim ve ngang mai le. Thanpui chu rawn haw teh se, ka lo vaw nek teh ang tiin a thin ur chu a vei nghut nghut tawh mai a. A nupui lah chuan, I vaw leh phal awm chuang lo e mai a, i duat khaw lo zo tawh a, awm chin tawk a thiam tawh lo a nih hi, a lo ti ve hlaih hlaih thung a. A pasal erawh chuan, Tawng tawng lo khan chaw ei chu siam thuai mai teh, in nufa vang phiang senin ka tlai leh ta ringawt dawn a nih hi, a lo tihsan hmak mai a. A nupui lah chuan diau tum bik hek suh. A eng emaw kei thleng thlenga min han hmer tel ṭal chu ni le, a thu hrimah i fanu pawh ni ve tho va, ka fa bik ang zia zanga i han sawi chhuah fo chu ni, a lo ti hlaih hlaih mai. A nupui chuan inhau chu a cho leh mai dawn tih hriain Pu Thanghrima chuan ngawih chu a chuh ta zawk a. Thanghrima nupui Remchhungi hi nu nasa ve tak mai, mahni chauh pawh ramriak ngam ngat kha ni ve hrim hrim a. Amah Thanghrima aiin an nu hi a huai zawk an tih fiamthu hial thin. Englai pawh inhauh peisa at reng mai. Tumah zah pah nei lem lo mi nia. A nulat lai phei chuan tlangval ho pawhin an rim tha ngam meuh lo va. Chutih lai kara an khaw tlangval zai dam ber mai Thanghrima nena an han innei ta mai chu mi mak tih leh sawi zui a tling reng a ni. Remthangi laihna pasal chu a ngam hle mai si a, mahse Thanghrima a thinrim tak tak chin erawh Remthangi pawhin engmah a sawi ngam tawh bik thin lo va. A pasal thinrim hlauhawmzia hre chiangtu ber pawh amah bawk a ni si a, chumi ni chuan nilengin an hna tlang a, in chhe zualpuite chu seng hawiin khawlai thingtlute pawh chu an paih fai vek a, in sak that ngai pathum a awm a, an khaw hmeithai Pi Hmingi leh Pi Khumi te in bakah parol Thangchhunga te in a ni a, chumi ni chuan an sa tha nghal vek a, engkim mai a ban atanga a chung tur di thleng a lak chawp ngai vek a nih avangin duhthusam ang takin an sak zawh sak hman ta lo va, luah thei nawk nawk erawh chuan an peih fel hman hram a ni. Thim hmulah hnatlang ho chu mahni in lam panin an ṭin ta sang sang hlawm. Thanghrima pawh chau tak chungin an in lam pan chuan a haw ve hnak hnak a. Pa upa lam a nih tawh piah lamah hmanah buai lai vai sipai hoin an vuakna avanga a kawngna dam chiang hlei thei lo chu tun hnaiah a sawisel thar leh deuh va, a bawksawp deuh reng tawh kha a ni a. Nilenga hna han thawhpui takah chuan a kawng pawh chu na zual sauhin a hria. A rilru chuan fapa thachhang dawltu tur te hi nei ve ni lang chuan hetianga ka thawh chhuah reng hi ngai lo tur a ti rauh rauh mai. Fanau lama an tluan loh em avangin Thanpui chauh hi an fa neih chhun chu a ni ta si a, Thanghrima rilru pawh a hrehawm ve reng mai. In a han thleng a, mahni lo ma chauh tawh sana ka laiin a nupui chuan mang ang zet mai hian Thanpui a la rawn haw loh cheu thu leh a ngaihthat loh thu chu a hrilh nghal mawlh mawlh mai a, Thanghrima tan pawh ngaih han tihthatna chi chu a ni tawh bik hauh lo mai le. An fanu neih chhun tun thleng thleng pawh a la rawn haw lo ta fo mai chu tawhsual a tawk te nih a ring ru rum rum mai. Hmanhmawh takin zanriah chu a bar sawk sawk a, a eikham ve leh a insil fai leh thuak thuak a, a thuamhnaw te a thlak fel hnuin Thanpui pu te in lam panin a chhuak zui leh ta nghal a. Thanghriman a pu zawn te in a zuk thlen chuan anni chhung pawhin zanriah an lo eikham fel ve chiah lo ni. A pu zawn Challiana chuan E Hrima, zanriah ei tawh em ni? Vawiin chu i chau viau lo maw? Taite te unau lain hahthlak an tih zia thu hlir an sawi a, in thawk nasa viau bawk a niang chu maw? An lo ti nghal bawrh bawrh mai a. Thanghrima chuan thutthleng seia a mawng han hun pah chuan, Kan hahdam lo tlang zawng a nih hi maw? Naktuk lam hi kan thawk leh dawn nge? Kan khawtlang hruaitute lam atangin engmah sawi a awm bawk si lo va, a han ti chuar chuar a. Chutih lai chuan Thanghrima pizawn Nunsiami, Pi Siami chuan, Thanpui pa, i fanu chu a rawn haw tawh em ang chu maw? A nu lah khan mi rawn zawt sek mai a, khawiah chuan nge maw a lo len bo reng reng ni tiin a lo zawt ve bawk a. A pasal chuan, I tunu hi zawngin i nulat laia chhun che ni awm hi maw? tiin a han nui hak hak a. Mahse makpa in Thanpui a la rawn haw lo va, a nu ngaih a tha bawk si lo nen, engtiang a han tih chi nge maw ni dawn le? a rawn tih takah chuan an ngawi ta thap mai le. Pi Siami chuan, E khai aw, a va han zia lo tak em? Thanbawi chu eng em a ti lovang chu maw? tih pahin a makpa leh a pasal chu thingpui sen hang chu a han thlit sak a. Challiana pawh chuan, Tun thleng thleng a len bo thu awm suh, tawhsual a tawk te pawh ni ang e, ngaihven ran pawh sual lovang, a lo ti ve churh churh a. Thanghrima chuan a pi zawnin thingpui sen hang rawn pek chu a lo ban vat a, eng pawh ni se la, zan khat tal te chu han ngaichang leh phawt ila, naktuk thleng pawh a la rawn haw lo a nih leh khawtlang kan pun tawh mai a niang chu a ti a. A pu zawn chuan, Ni e, nang berin thai tih te chuan a pawi tampui lo vang e, Thanpui pawh dam takin a rawn haw leh turah ngai ila, ngaihṭha tak khan lo awm phat mai teh u, tiin a makpa chu a han ṭawng thlamuan a. Thanghrima pawh chuan thingpui te a inzawh hnuah chuan an in lam panin a haw chho leh ta a ni. Thanpui hi Khawlian khaw nula hmel tha tih an lo sawi ruk ve laih laih thin a ni a, nula ze zawi lampang fiamthu te pawh duh ve tak mai leh then rual kawm thiam tak mi a ni. Kohhran leh khawtlangah pawh phak tawkin a inhmang ve hle a, heti lai pawh hian an kohhranah Sunday sikul zirtirtu a ni a, a nungchang thatna chuan a hmel thatna a belh chhah ti ta pawh ni ila kan tisual tampui lovang chu maw. Nula fel leh hmel tha na fam chu leh ngaizawngtu leh nupui tana heltu pawh an awm nual a, chung zingah chuan zirtirtu rinawma te, an vcp fapa Nunfela te leh an khaw tlangval zinga fel ber pawla an sawi Lalrawngbawla te chu a langsar zual an ni awm e. An zingah rau rau pawh hian zirtirtu Rinawma chu Thanpui lakah chuan a tla tum ber niin a lang a, a chhan pawh Thanpui nuin a biak tha thin em avang a nih piah lamah amah kam ding a lo ni bawk nen Thanpui nu leh pa te han tih lawm dan tawk a lo thiam leh zel bawk si a, tla tlum lo thei pawh ni lova an vcp fapa naupang zawk Lalnunfela erawh chu chuti takin a tla tlum teh chiamin a lang lo va, amah hrim hrim hi engtik lai mah khawkhat tlangval fela sawi ngai a ni lo va, zu heh ve tak mai leh tal hiar ve thei tak mai a ni a. Amaherawh chu inngaitlawm thei tak mai leh chapo ngai hlek si lo, tlawm ngai thei tak a ni leh thung lawih si a. Zu han ruih chang pawhin midang tana hnawksak leh nunau ti thlabar zawngin a khawsa ngai lo va, inah a tawm daih zel thin a ni. Thanpui ngaizawngtute zingah chuan Lalrawngbawla hi a fel ber awm ang e tih hial tur khawpin khawtlang leh kohhrana inhmang em em mai. Uaime lamah te pawh hruaitu lo ni reng tawh thin. Kohhran thalai lamah pawh an an hawlh lawr leh nu leh pa tam takin mark pa tana an awh ruk tlangval hovin a ruka an intawn ber a ni a. Miten amah an sawi dan ber thin chu Pathian rih mi, tlangval zaidam leh fel, a thih hunah pawha vanram kai ngei ngei tur chi tih hi a ni awm e. Khawsak thuah pawh an khawsa thei viau mai a, Khawlian khua na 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 chuan a hausa pawl a sawi an ni ve thin a, an in pawh hi an khawpa ho chuan kaina ber pakhat a ni ve hial awm e. Thanpui pawhin amah ngaizawngtute zingah chuan rawngbawla hi a duh deuh ber niin a lang a, Kohhran leh khawtlanga inhmang dun ve ve an nih bawk si vangin mi tam tak phei chuan innei ngei ngei tura an ngai ru hial tawh reng a ni. Mahse mihringte hian kan hma lam hun hi kan hre lawk der si lo. Zan hmasa lam boruak vang emawni Khawlian khua chu a reh ruai mai a, Sarthli ni ngei tur hi a rawn thaw leh vuk vuk thin a. Tlangval ho pawh nula rima chhuak an awm ang lo va, ruah chu a tla cherh cherh bawk nen. Chutiang khua teh hrep a han chhuah va chu a chak awm fahran hloh hle reng bawk a. Lenglen hun chauh ni mah se, Khawlian khua chu an rauhsan tai maw tih mai tur hian a reh ta vung vung mai le. Thanghrima te nupa chu tapchhakah an thu ngawi dun rauh rauh mai a, an fanu chu an ngaihtuah ru em em a, a chungah eng thil nge thleng ang tih ringawt chu an ngaihtuah tlut tlut mai. Nakinah chuan Thanghrima chuan Thanpui nu ti teh, Pathian hnenah i tawngtai tawp mai teh ang, engkim ti thei Pathian a nia lo awm, kan mang anna te pawh hi min lak kian sak huai mai thei asin a han ti chhuak nawlh mai a, a nupui pawh chuan Pa berin i tih te chuan niang hmiang maw le a lo ti ve mai bawk a. Tichuan an mutna pindanah chuan lutin Pathian hmaah chuan ṭhingṭhiin mittui tla zawih zawih chungin an fanu tan chuan an ṭawngṭai dun a. An ṭawngṭai zo an han amen chiah chu Pi Remi chuan, Pa, ka thawl hawkin ka hria, ka rilru hahna zawng zawng pawh a kiang duak mai alawm a ti chhuak phawng mai a. A pasal chuan a lawmawm nasa a nih chu. Tunah chuan kan fanu chungah hian eng thil pawh thleng se, Pathian remruatah ngai ila, amah kan innghat tlat a ni ang chu, a han ti char char a. Zanlai vel a ni tawh ang tihah chuan vengmawng lam atangin ui chu an rawn u ta chuah chuah mai le. Mahse, reilo teah ui u chuah chuah thawm chu reh leh nghal thuaiin a hma ang bawkin boruak chu a reh leh ta tlawk tlawk mai a. Mahse, rei pawh ni awm lo ve. Veng chhak lam atangin hmeichhe aw tih hriat fahran mai hian, Awi ka nu ka duh lo, min chhan rawh u, min chhan rawh u tiin a rawn ai thla vawn vawn mai le. Chu hmeichhia thlabara au thawm zet chuan hmul thi chu a ti ding sung sungin patling meuh pawh khum lai zawlah thinphu dup dupin an mu meng ta kar mai le. Nu ho lah chuan an pasal te tho chhuak tur chu an kuah bet tlat hlawm a, Val dawi zep deuh te phei chu rizai hnuaiah thlan tla phungin an inlukhup a, chu hmeichhia khawngaihthlak tak mai chhan tur chuan huaisanna reng an nei si lo. Ralkap thanga muhil tui lai chu thla ai thawm a hriat rual rual chuan a rawn beng kang nghal vat a, a beng chhe meuhin thawm chu a han ngaithla vang vang a, chutah a rang taka tho chhuakin a insiam nghal mawlh mawlh mai. Banglaia a pa silai tun chu laiin a mu chu a thun zui nghal zat a, iptepuia chem tum ak chungin sihdet nen chuan pawnah a chhuak zui ta nghal a, khawlai dung chu a lo reh ruai a, chung lamah chuan chhum dum chhah pui pui chu a lo tawlh dul dul mai bawk. Chhum lei bakin khawlai chu a bawh deuh chiai chiai a, boruak pawh a vawt vur mai. Ralkap Thanga chuan thawm rawn chhuahna lam nia hriat veng chak lam chu hmanhmawh takin a pan chho nghal hmawk hmawk mai a. Mahse, chutih lai chuan thla ai thawm chu a reh leh hmiah mai. Veng chhaka Pu Kairuma te in bulah chuan dingin thawm chu a han ngai chang leh rih a. Mahse, eng thawm mah hriat zui tur chu a awm leh tawh hauh si lo. A sihdet ken chuan khawlai chu a han chhun kual pup pup mai a. Chutah le, Pu Kairuma te kawm chhak lam khuang kung bula hmeichhia ni ngei tur, amah hnungchhawn zawng lo ding reng mai chu a han hmu ta mai. Ralkap Thanga pawh chu a phu deuh zawk mai a. Chu hmeichhia chuan a hnungchhawn tlat avangin tunge ni tih erawh a hre thei mai lo va, tunang hunah te eng emaw tih chu ni le ti rilru nauh nauh chungin a aw chu han thian hrawk a. Mahse, chu hmeichhia chu a che chang hauh lo mai a, a din dan ngai reng chuan a la ding ta reng mai le. Ralkap Thanga chuan hlo lam ai maiin mak tihna a nei lian zawk a, chutiang ang huna hmeichhia leh nghal mahni chauha khawlaia a lo awm ringawt pawh chu mak tih tham zawng a tling ve hrim hrim mai. Ralkap Thanga chu hmeichhe awmna lam pan chuan ngawi rengin a pen phei chhet chhet a, a hnaih viau tawh tiin hmeichhia chu muang chang hian a rawn inher ta. Hmulthi ti ding sung sung thei tur khawp a rapthlak hian Ralkap Thanga chu a rawn nuih khum ta uar uar a, Ralkap Thanga mak ti lutuk chu a ding chawt mai. Chu hmeichhia chu tu dang ni lovin an khaw nula fel leh hmeltha tih an lo sawi ruk ve laih laih thin Thanpui a lo ni reng a. Thanpui hmel chu hmuh hrehawm khawpin thisenin a bual huh zui mai a, ṭihbaiawm takin a meng sen ram mai bawk. A sam te pawh chu a thur hreh hruiin a rim pawh a chhe kher mai a, a uih thang huam mai a ni. Khawkhat nula fel leh hmelṭha chutianga han awm ta mai chu Ralkapthanga chuan mak a ti tak zet tawh. Che chang lo lek hian a en tlawk tlawk ringawt mai a, Thanpui chuan a hmai vun chu huikin a ei ta mual mual mai le. Chu mai pawh chu duh tawk lovin a lu chu a thuai bung lawk a, Ralkap Thanga chu vawm tum ni awm takin a rawn tin ta ur ur mai. Ralkap Thanga pawh chuan a silai ken chu lek kawh ve nghal vatin Thanpui chu a tin ve ta cheu mai a. Zamna nei map lo hian, Tungei nih, Thanpui ni nang e, min tih thai te i tum a nih chuan ka hlau hlek lo che nia, heta tang hian kal bo thuai rawh, a nih loh chuan ka kap dawn che, tiin a bo zui ta cheu cheu mai le. Thanpui chuan a lu chu vuah leh nghal sawk sawkin lungawi lo tih hriat tak mai hian a rum zui chhur chhur mai a, a hmel awm dan chu zawi zawi rawn inthlak danglam tial tialin lungngai hmel chu a rawn pu ta zawk a. A rilruna tih hriat ngawih ngawih hian Ralkap Thanga chu a rawn melh vawng vawng a, engmah sawi lo chuan thim tham karah a pil bo zui ta riai riai a ni. Ralkap Thanga chu muang changin an in lam panin a chhuk thla leh ta hnak hnak mai a, Thanpui hmel awm dan kha mak a tiin a mitthla chuan a cham zui ta reng mai le. Engtia khatianga awm ta mai nge maw ni chu le? Nge nia, amah Thanpui tak tak ni lovin ramhuai Thanpui anga rawn inlar zawk em ni ang tiin a ngaihtuah thla nasa ta mai a. Naktuk zingah Thanpui chu va hmu ila tha ang, amah a ni tak tak nge tak tak lo tih pawh ka fiah reng reng tur a ni, a ti rilru rauh rauh mai a. In a thlen takah chuan a silai leh ipte vel te chu a deh a dah fel nghal sawk sawk a, a thuamhnaw te a thlak fel leh zet hnuah a mutna tur lam chu panin khumah chuan a let thla hnuk mai a, mumang bo thak khawpin a muhil zui ta bawrh bawrh mai a ni. Sava chiar ri nak nak thawmah ralkap thanga mutui lai chu a rawn harh ve hlawl mai a, a han hawi chhuah nau chuan ni pawh a lo chhuak sang fe tawh mai. Chutah zan lama thil thleng te kha a han ngaihtuah chhuak a, eng emaw hriat chhuah thut nei ni awm takin a thu chhuak nghal hlawl mai a, Thanpui va hmuh a tum thu kha a lo theihnghilh tep a lo maw le. Choka lamah chuan a chhuak phei a. A nu chuan, Thukah hian chaw lo chhuang mek a, Ralkap Thanga chuan a hmai te chu phih nghal phawrh phawrhin a nuin thingpui a thlit sak pawh chu in ta lo chuan Thanpui te in lama kal tumin a chhuak zui leh ta daih mai a. Thanpui te in a va thlen chuan Thanpui nu Remthangi chu tapchhakah hian a lo indawm kun chhalh mai a. Ralkap Thanga thawmah chuan rawn hawi chhuak a, a mittui chu a lo tling piau mai. Kap Thanga chuan mak ti ru tak chung hian, E, ka pi Rem, Thanpui hi a la tho ve na nge? tiin a han zawt a. Remi chuan a chhang lawk lo va, ngawi reng hian Ralkap Thanga chu a han en vang vang phawt a. Beidawng awm tak hian Rala, Thanpui chu nimin zinga chhuak kha tun thlengin a la rawn haw lo va nih hi. I pu Hrima pawh kan khawtlang hruaitute hmu turin a chhuak ta a nih kha, a ti ta mai. A thu hriat avanga mak ti lutuk hmel pu hian Kapthanga chu a ding ngawi ta reng mai a. Nizan mai pawh khan Thanpui chu a hmu reng si a, tunah lah a nu ngeiin nimin atang tawha a la rawn haw loh thu a lo hrilh leh mai bawk si a. Nizana ka thil hmuh te kha Pi Remi hi ka hrilh tlang lo lo mai dawn emawni chu aw tiin a han inngaihtuah a. Mahse, chutianga hrilh mai zawngin Pi Remi rilru chu a tihnat belh chhah mai mai dawnin a hre leh ta deuh va, engmah chu a sawi chhuak duh ta lo va. Thanpui nu hnenah chuan ka pi Rem, Thanpui chu engtik hun lai velin nge in atang chuan a chhuah reng reng a tiin a zawt zui ta zawk a. Thanpui nu chuan, Ngawi teh, chutianga min han zawh takah chuan a chhuah lai awm reng reng ka hre hauh lo mai. Kan buai em avang khan ka lo ngaihven teh chiam hlei lo va, ka hriat lovin a lo chhuak em ni zawk dawn le tiin a ngawi zui ta vang vang mai. Kapthanga chuan han sawi mai tur chu van kher mai a, awm reng pawh chu nuam ti lovin a chhuak leh ta thuai a. Haw kawngah chuan a inngaihtuah nasa hle mai a, Thanpui chungah chuan thil tha lo tak a thleng a nih te a ring vei thul. A rilru nuam lo zetin inah chuan a lut a. A chhungte kiangah chuan Thanpui bo thu chu han sawi a, a nu leh pa chuan mak an lo ti dun nasa mai a. A pa Thangliana chuan, Chu, a va han mak bawk tak ve mawle, nula chuting a bo ngawt thu a awm dawn em ni? a han ti charh charh a. A nu Thanzuali pawh chuan, Thanpui chu aw, ka khawngaih mang tak e, A chungah thil tha lo thleng lo hram se ka va han ti tak em? a lo ti ve bawk a. Ralkapthanga chu mi bo zawn a tul pawh chhuak mai thei turin a insiam nghal zung zung a. Silai han hawl chhuah pawh duh viau laiin mi bo zawng turin silai hawl chhuah te chu a ti rilru leh deuh va, a keng duh ta em lo va ni. Ralkapthanga te chhungin chaw nei lai takin tlangau chu an rawn au ta ngei a. Thanpui bo thu leh a zawng tura mipa ramtang rual chin tawh phawt chu thawh chhuah tur a nih thu chu an rawn puang ta. Chu thu zet chuan Khawlian khaw mipuite chu a bar a khaihin an thin pawh a thawng ta ngei mai le. Tukṭhuan eikhamah chuan Thanpui zawng turin an thawk chhuak ta nghal zung zung a. Putar ho lain chanchin ngaichanga lo thut hle hle chu tum bik hek sui. A khawnawtin Thanpui zawng tur chuan an thawk chhuak hi a ni ta ringawt mai a. Chumi ni nileng chuan Thanpui zawngin an phu suau suau mai hlawm. Mahse, bei han ti sei tur eng thil mah an hmu lo va, beidawng bawk chuan an haw khawm leh ta ringawt mai. Zan lamah chuan Khawlian nula leh tlangval te chu Thanpui te in lam panin an chhuak khawm a. Nu leh pa ho pawh an bang bik lo va, Thanpui bo dan mak an tih thu hlir mai chu tih tih ber an nei a. Mahni ngaihdan hrang hrang te sawiin zan tairek thlengin an meng a. Chumi zan chuan nula leh tlangval te chu Thanpui te inah chuan an tlaivar ta thak a. Zing khuar an var a, Khawlian tlangval te chu mahni in lam panin an haw darh sang sang mai. Reilo teah rawn chhuak khawm leh thuaiin mi bo zawng tur chuan an liam leh ta sang sang mai. Ni thum lai a ni ta, mi bo zawngtute pawh an be dawng hle tawh mai. An khawram chhung chu an dap chhuak hneihin sazu kua chenin an bih chhuak vek ang e tih tur khawpin an dap hneh hle a. Chuti chung chuan bei han tisei tur leh thil engmah an hmu chuang si lo. Thenkhat phei chuan Thanpui chu khawmu chawi bo a nih te an ring a, a dang len tlangval a um a nih te an ring thul. An rilru chuan ar bo chu an zawng tak meuh meuh chu a ni e. An chanchin hriain an khaw thenawm zo nuam khua leh hmunpui khua atangin pa leh tlangval thahnem tak mai an rawn thawk chhuak a, tha thar nen Thanpui zawng chuan an phu leh ta suau suau a, beisei pawh an nei sangin Thanpui chu hmuh ngei tumin an khaw ram chhung chu an chil pherh hneh kher mai. Mahse, buhpawl zinga hriau bo zawn ang mai a ni e. Mi bo zawngtute chu hlawhchhamin an rawn haw leh ta nge nge a, ni sarih zet an zawn hnu pawh hmasawnna engmah an neih thei tak lo vangin mi bo zawn chu an ti tawp ta nge nge a. Khawlian nula hmeltha Thanpui chu a ruang tak ngial pawh hmuh tur awm lovin a bo hlen ta a ni. Thihna phehna thuruk inthup bung hnihna ziaktu Jesse Pachuau. Hun leh kum te vei leh meuh chuan Khawlian khua pawhin an khaw nula hmeltha Thanpui bo dan mak tak mai chu an sawi zui reng peih ta bik lo va. Pu Thanghrima te nupa pawhin an fanu chu theihnghilh ni nei dawn tak tak mah suh se, a tir lam ai ngawt kha chuan an tuar nep tawhin an theihnghilh ve tial tial a. Pathian laka innghat tlat thin a nihna chu rawn lang chhuakin an chhungkaw chunga thil thleng pawh chu mite rin ai takin an tuar thiam viau zawk mai. Tunah chuan Khawlian khua te pawhin nunphung pangngai takin an khawsa leh tawh a, mitin mai chu mahni hna an bur ngawrh leh hlawm hle tawh mai. Chutianga nunphung pangngai taka an khawsak chho leh mek lai chuan titi maksak tak tak a rawn tlang thang leh ta tlat mai le. Thanpui bo zan chiah khan Thlanmual venga awm Pu Thangluta chuan hmeichhe pakhat Thlanmual lam pana a kal lai a hmuh thu rawn sawi chhuak tlai khaw hnu leh tlat mai a. A sawi zel danah phei chuan. A mi hmuh chu Thanpui ngei niin a hre nghe nghe ni awm e. Amaherawhchu Thangluta chu Khawlian pa daw thei bera an lo sawi kumkhua thin a nih avangin mi tam takin a thusawi chu chawtak khuk a khukpui hluai tlakah pawh an ngai lem lo va. Dawt sawi a hrat em avanga tlangval hovin lut dawheh a tia hming lem an lo phuahsak pawh hi a inhmeh lo lem lo ve. Ralkap Thangan Thangluta thusawi a lo hriat ve erawh chuan a beng chu a verh nghal zar mai le. Amah ngeiin Thangluta chu hmuhin a thusawi chu thu dik a ni ngei em tiin a zawt ta hial a. Thangluta pawh chuan intime tak tak chung hian a ral a, Nang chauh hi ka thusawi ngaihventu awm chhun hi la ni awm e. Tumah hi ka dem lem lo ve. A chhan pawh ka tun hmanunin a zir lo em a, dawt han sawi mai te kha ka lo chin thin em avangin Tun hnuah tumahin ka thusawi chu thu tak hla takah lak tlaka an ngai ta lo pawh ni ang e. A mak ngawt tak asin. Khami zan khan eng ka ti teh reng emaw ni? Zuk muhil thei reng reng lo i a. Zanlai pelh rak hnu thleng khan khumah ka lo mu meng kar mai a. Chutah le, khatia thlipui leh ruahpui a rawn thaw a, trek a tlak dum dum takah kha chuan mutthilh a hnekin ka harh chiang tulh tulh mai a. A ni ngang lo ve tiin A tawpah phei chuan ka tho chhuak ta nge nge a ni. Ka zun chu a lo chhuak deuh bawk nen tukverh chu hawngin thlanmual lam hawi a ding chung chuan ka zung nghal tur tur mai a. Chutianga ka zun lai chuan a nia, tu emaw thlanmual lam pana kal chu ka hmuh tak ni. A tirah tak phei chuan ramhuai hmu ta riakah inchanin ka hmul thi te chu a ding nghal sung sung mai a. Tunang khawchhe hnuaiah leh nghal, mi pangngai tan chuan thlanmualah engmah tih tur a awm lo tih chu nang pawhin i hai bik tawp nang. Mihring ten kan zin kawng kan zawh tawp berna hmun, misual leh mi tha te pawh ang khat renga kan inzalhna, chutiang hmun khawhar leh rap awm bawk si ah chuan Setana leh a hote bakin tih tur va nei suh i, rei pawh en zui ngam lovin inchhungah ka luhsan leh ta thuai mai a ni tiin a thil hmuh dan zawng zawng chu a hrilh ta vek mai a. Ralkap Thanga chuan, A ni le, engtin nge i mi hmuh chu Thanpui nen inang hle i hriat theih mai chu le? tiin a han zawt khauh mai a. Thangluta chuan, Ni e, Thanpui kha nula fel tak niin kan inah te pawh a rawn chuang kai ve fo thin a, a hmel leh pianzia na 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 kha chu ka bel hneh ve hle chuan ka inhria a ni. A tirah tak phei chuan Thanpui nena ngaihbelna chang pawh ka hre bik hleinem, a han ti a. Ralkap Thanga chuan, Tunah kum hian a vei tawh nia, nang lain i thil hmuh te chu i lo zep ngar ngar si a maw? a han tih leh meuh chuan Thangluta chuan, Ka sawi tawh kha, ka tun hma lo nun dan avangin mi tam takin ka thusawi hi engah mah an ngai duh tawh hleinem. A tirah khan sawi chhuak pawh ni la, tuin nge ka thusawi chu ring duah i rin reng reng chu le? tiin a chhan let takah chuan Kapthanga pawh chuan dik chu a ti ru phian ang lawi si a. Eng thil emaw ngaihtuahin a ngawi zui ta rauh rauh mai. Thangluta bawk khan thil pakhat i hriat duh takin ka han hrilh ang che. Chawlhni tlai piang mai hian Thanpui leh zirtirtu Rinawma te pahnih hi thlanmual lam pana an kal dun hi ka hmu ziah mai a. Eng en tih phei chu ka hre zui lem lo va, hetianga Thanpui a han bo tak ringawtah hi chuan amah hi enthlak a sual dawn em ni? a han ti sup a. Kapthanga chuan, Ka pu lut, thil tam tak min hrilh avangin ka lawm e. Remchang hmasa berah ka la rawn leng leh dawn nia. E, taka, zirtir turin awma kha chu enthlak hran pah pawh ngai lo vang. Thanpui bo atanga kar hnih hnu lekah a buai tan a, a chhungte pawhin an mang anpui tawh khawp a ni awm e, tia nui sakin Thangluta te in atang chuan a chhuak zui ta nghal a. Zanlai vel a ni a, Lalrawngbawla muhil lai chu a harh hlawl mai a, pawn lamah chuan ruah chu a sur ri buan buan mai, thli lah chu a thaw ri vuk vuk mai bawk si a, a mutna pindan bang te chu ruah sur chuan a rawn theh leh thawt thawt thin a, a khum bula khawn var chhit pawh chu thli thaw vuk vuk chuan a lo chhem hlum daih tawh chu a lo ni. A pindan chu aimithlawn ang maia thim a ni a, khua lah chu. A la var hmel lawk si lo, mutthilh leh a han tum ngial a, mahse a mumang mak tak avang chuan a muhil ngam tawh mawlh si lo va, a mang chu a han ngaihtuah kir a, a tiril te chu a khur der der mai nia. Ni e, a mumangah chuan thanpui ngei mai kha a lo hmu a, thisen kai hnuang chunga khum bula lo dingin huat hmel ngawih ngawih hian a lo melh reng mai a nih kha. A mitmeng te chu thinrimna khat tih hriat tak maiin a sen vek mai lehnghal. A kut zung chala rawn kawkin phuba lakna chu a intan thuai dawn e tih pahin a nuih khum ta uar uar mai a nih kha. Kawl chu a phe zawr zawr mai a, khawpui chu a ri kal ruah ruah reng bawk. Chutah a ring mangkheng hian trek chu a tla ri leh dum dum thin a, a mutna khum atang chuan thaw han tum a, chutih lai tak chuan kawl chu a rawn phe leh zawr zawr mai a. Kawl phe zawr zawr karah chuan a khum bula Thanpui thla lo ding reng chu a hmu chiang ngang mai le. Hlo vanga khur zawih zawih chungin a khumah chuan a thu leh nghal hnawk mai a. Thanpui thla lah chuan a rawn pan ta chhut chhut mai a, a hlau lutuk chu a ṭe chhuak thut mai. A harh nghal hlulh mai a, a mumang chu a lo ni reng mai. A thaw huai a, khua pawh chu a lo var uar tawh mai. A khum aṭang chuan a tho chhuak a, pen khat a pen hman chauh tiin a thil hmuh vang chuan a ding nghal chawt mai a. A khum bulah chuan sazu pakhat hi lubung hian a lo let ngat mai a, Ropuia chu tlangval sanghet tlet tlawt leh thahrui pawh ngah tak mai, mi butut leh thinrim thinram tak mai a ni a, tun hma chuan Burma sipai ah te pawh lo tang ve tawh thin a ni awm e. Mahse sipai tan chu a nin em avang leh an hotu ten an hrem ngun avangin a tlan bo ta ringawt mai a, Mizorama rawn chhukna lamah hian Paite sumdawng pakhat chu a rawn suam thla a, a that zui nghe nghe a ni. A nu leh pa te kiangah pawh awm ngam lovin Khawlian khua a pi leh pu te chu a rawn bel ta chut mai a. Tlangval that chhe tak mai leh zu heh ve zet mai ni avangin hmeichhe lakah a tla tlum lo hle mai a. Mahni insawi thei chi, mi chapo tak a lo ni kher kher bawk nen a ruk chuan mi tam takin an ngei a, a hnung lam atangin an nuih ru ve tet tet thin a ni. Amang thova zu heh ve tak tak leh tlangval nikhua lo tak tak te chu kawmin ni leng lengin zu chu an in an inho leh thin a, Pidari thingpui dawrah an thu ni leng thak thak mai thin a, a pute in ai mah chuan hmeithai zu zuar Pi Dengzik te inah chuan a cheng tam zawk mah awm e, Dengzik in hrik an tih phah hial reng a ni. A pi leh pute chuan thu tha tak tak hrilhin an zilh ve bawk thin a, mahse, mi rilru kal sual tawh laklawh chu chuti mai han siam that chi rual a ni si lo va, khawtlang hruaitute pawhin vawi duai lo an zilh tawh a ni. Mahse, Ropuia chu a bawraw zawngin a khawsa tial tial zawk si a, a hming Van Ropuia tih an phuah chhan leh a khawsak dan erawh a inpersan chiang kher mai le. Ropuia hian Thanpui hi lo rim ve zauh zauh tawh thin a, amaherawh chu a ni ang, zungawl vei leh khawtlangin mi hnawk sak tia an thinhrik tan chuan Thanpui chu han beisei ngam chi rual a ni mawlh lo va. Mahse, Thanpui nu leh pa hian Ropuia hi an be thain Pathian thu te pawh an hrilh ve fo thin a, a nun dan leh khawsak dan chu sim turin an ngen fo thin bawk. Ropuia pawhin midang zawng ai chuan Pu Thanghrima te nupa chu a zahin an bulah phei chuan a rui ngai mang lo va, amaherawh chu an zuinna lamah Thanpui chu hmel tha tih zia leh nupuia nei hial a duh thu te a lo sawi chhuak tawh ni awm e. Chu thu chu Thanpui chuan tute emaw ka atangin a lo hre chhawng leh si a, a thinrim chuan Ropuia chu a an khum hrep mai a, kan inah pawh rawn leng ngai tawh suh ang che, a lo tih khum hial a ni awm e. Chuta chin chu Ropuia pawh Thanpuite inah chuan a chuang kai ngai ta lo va, a zak ve deuh nge ni, ni eng emaw zat phei chu a hmel hmuh tur pawh awm lovin a bi bo daih nghe nghe a ni. Hetianga Thanpuiin vanduaina a han tawh takah chuan mi tam tak chuan a ropuia chu an ringhlel ru hle mai a, a chhan ber pawh Thanpui bo lai vel khan an khuaa hmuh tur a awm tlat lo va, tin a hnu lamah Dengzikin a sawi danah phei chuan khatianga Thanpuiin a hauh hrep takah kha chuan a thin a rim ngang mai a. Tlai khat chu kan inah rui chhe zetin a rawn lut a, chutah chuan Thanpui chunga a thinur zia leh a ngei zia te, eng emaw ti taka chunga phuba lak a tum thu te chu a sawi nghal ngawng ngawng mai a. A rui vang mai mai ah ngaiin kan lo nuihsan mai mai a, mahse a kal bo hnu lawkah Thanpui pawh a bo ve ta chu nih kha maw tiin a sawi chhuak leh hnuhnawh ni awm e. Kum hial a vei leh tawhin Ropuia pawh a pute kiangah chuan a khawsa leh tawh a ni a, tun hma ang lo tak khan zu pawh in ngai tawh lovin a nun dan pawh a danglam viau tawh nghe nghe a ni. A pi leh pute pawh an lawm hman viau tawh mai a. Mahse, Dengzikin thumu hnu rawn sawi chhuah thar leh takah chuan Ropuia chu Thanpui bo danah rinhlelh a kaiin eng emaw tal hriat a neih an ring ru ta theuh mai a. An khaw nula hmel tha chutianga a han khuang cher bo hmak tur chu an ui ru theuh hlawm si a. A tawpah chuan Ropuia chu khawtlang hruaituten manin an dawp ta a. Ropuia lain engmah hriat loh thuin a lo chhang fel et mai a. Mahse thusawi chu tumaiin an awi duh si lo. Kut pawh an thlak phah hial reng a. A tawp lamah phei chuan Ropuia chu a tawng duh ta hauh lo mai a. Talfiak nena an han vuak ngial pawhin Pipe, Pupe a ti duh ta reng reng lo mai. Khawlian tlangval thenkhat Ropuia lo ngei ru em em tute chuan an thian dangte chu fuih pawrhin Ropuia chu thanpui thattu ang hialin an lo sawi darh hman a, chu thu chu a darh zau zel a. Tlangval ho chu an inpun khawm a, Ropuia an dahna in chu an hual ta mup mup mai le. Khawtlang hruaitute pawh an mang ang tan ta hle mai a, thil duhawm lo zawk a thleng mai ang tih chu an hlauhthawn ber a ni si a. Tlangval ho thinrim lah chu han khap daih mai mai chi rual an ni tawh bawk si lo. Tlangval phung nung deuh thenkhat phei chuan Ropuia pi leh pu te chenna in pawh chu hal sak an lo tum hman hial tawh a ni. Khawtlang hruaitute chuan engtin tin emaw an dang thei hram zawk mai pawh a, Khawlian VCP rorel liana pawh a zai damna in a tlin tawh lo tih hriat tak mai hian Ropui inpuang mai rawh khai, chuti ni lo zawngin tlangval ho kutah kan pe mai tur che sin, Thanpui tha dan chu min hrilh la, engtin mah kan ti lovang che, khua hi a rukin i chhuahsan vang vang dawn nia a han ti a, Ropuia lah chu a tawng thei ta lo emaw tih mai turin a ngawi ngal mai a, chu chu a hmuhin an uaime hruaitu pakhat chu a insum zo ta ngang lo va, Ropuia bekah tak mai chuan hnek ta chawrh mai le. Ropuia chu a pai chawn chawn mai a, amah hnektu chu a rum fahran mai hian a han melh a, thinrim avanga aw khur der der chung hian, Tu kut mah hi thlawnin ka tuar ngai lo tih in la hre dawn khawp mai a han ti let ve siah mai a, chu veleh amah dawptute thinrim chuan an khawih rawn ta chiam mai a. Mi hlim khuang huak ang maiin a ri thum ta zawt zawt mai le. Zan boruak reh ruih hnuaiah chuan mi pakhat hi fimkhur takin Khawlian VCP te in lam pan chuan a vak phei them them mai a. Chu pa chuan a hmai chu puan dum hian a tuam a, lukhum dum hi khum bawk a. Han en mai chuan tunge nih hriat mai thei ni lova. A han chet dan vel reng reng chu a zei hian a zei thlarh mai a. Thawm nei miah lovin an VCP te in kawt zawl chu a thleng ta mai. VCP chhekin lam chu a pan nghal nalh mai a, chhekin chu tala in tala in pawn lamah a lo inkalh bur mai a, mahse chu pa chuan a ipte atangin thir zai eng emawni hi a phawrh chhuak zal zal a, tala chu a khawi ri ta rak rak mai le, reilo te ah kawngkhar chu thawm dim takin a hawng de de mai a, chhekin chhung chu a thim deuh khup mai. Mahse chu pa chuan sihdet hi han phawrh a, chhekin chhung chu a enkual thuak thuak a, ropui muhil lai chu harh hlawl mai. Tuin emaw kawngkhar hawn tuma tala khawi ri rak rak thawm chu thaw dep dep chungin a lo ngaithla ve reng a ni. Tlangval ho chuan a rukin ruk chhuan tum ta em ni le? A nuna derthawn zia chu a han ngaihtuah chhuak a, naktuk zingni chhuak hi a hmu leh kher ang em le? Tunah hian Amah tihhlum tumin an rawn luhkhung dawn ta em ni ang? Chutiang thil vel a ngaihtuah lai chuan kawngkhar chu a rawn hawng de de mai a, Sihdet hian a hmaiah tak a rawn chhun ta siah mai. Ropuia chuan a hma ding chu tunge nih a hre thei tlat lo mai. A chhan pawh chu pa chuan a hmai tuam miau si a. Hlauthawng tak chung hian Ropuia chuan, Tunge i nih? Engtianga min tih ngei tum tiin a lo zawt nghal phawng mai a, chu pa chuan, Hlauthawng suh, tihna che ka tum lo ve, ngawi rengin min zui la, hmun himah ka hruai dawn che a ni, a ti a. Ropuia chuan, Engtin nge ka rin thei ang che? Min tihlum lovang tih engtin nge ka hriat thei ang? I thiante awmnaah min hruai ang a, chutah chuan min that dawn a ni tih ka hein i ring bik em ni? Ka au chhuah hma hian chhuak leh vat rawh, a han ti khur dur dur mai a. Mahse, hmaituampa chuan chu zawng i thu thu a ni e. Kei chuan i nuna chhanhim sak che ka tum mai a ni e. Min zui duh lo chuan i thu thu le. Mahse, hei hi hre reng rawh. Naktuk zingah chuan tlangval hoin i awmna hi an rawn luh khung ang a, an ti hlum tho tho ang che, a ti a. Chhuah tum ni awm takin kawngkhar lam chu pan nghal a, chu veleh Ropuia chuan, Ngawi teh, min lo nghak rawh tih leh thaw chhuah chu rual ve nghal a. Chu pa chuan ropui an phuarna hrui chu a zai chhum sawk sawk a, thawm dim takin chulai hmun atang chuan an chhuak ru ta zal zal a. Rorel liana zing tho chuan chhekin lam chu pan nghal nalh a, mahse chhekin kawngkhar chu a lo inkalh tawh zawng lo mai le. Chhe heu leh kan misual pa chu tlan bo zuk nia le ti sup chungin rang takin a kir leh nghal vut a. Ropui tlan chhuah thu chuan khua chu a kha nghal thuai a, chutianga a tlan bo leh zel takah chuan Thanpui thattuah rinhlel a kai leh zual a, tlangval leh pa ho chu Ropuia zawng turin an hriam hreih neih neih ang nen an chhuak khawm ta a, tlangval thenkhat phei chuan khawtlang hruaitute chu an mawhchhiat a, kan kutah khan min pe hle hle chu ni se lang zawng, hetiang thil hi a thleng lo tur a ni a, an lo ti ve laih laih mai. Chumi ni nileng chuan Ropuia zawngin an phek buai ta mup mup mai hlawm. Khaw chhung leh dai vel pawh an dap hneh ngang mai. Mahse, Ropuia emaw a sul hnu emaw tak ngial pawh an hmu zo si lo va, thenkhat chuan khua chhuahsan tawh nih an rin laiin thenkhat erawh chuan khawi lai hmunah emaw a biru nih an ring ve thung a. Ropuia chu amah mai chuan a tlan chhuah thei loh tih hriain tuemaw amah tanpuitu an awm ngei a nih an ring ru fur mai a. Tui nge Ropuia chu a lo tanpui ta ang tih chu an inrinsiak laih laih mai hlawm. Ralkap Thanga chu unau hmel hai hun awm velah in a rawn thleng ve hlawl mai a, a chauh hmel hle mai leh nghal. A nu chuan, Thangte, in misual zawn chu in hmun ang e, tih pahin thingpui sen hang chu a han pe pa. Ralkap Thanga chuan, Hmu lo, a hrim hrimah a ropuia hi misual tih ngawt tur a ni bik lo ve. Thanpui kha a that ngei em tih tu mahin kan hre lo va, a rinhlelh a kai mai mai chauh zawk a ni, a han ti duh, a han ti deuh duah mai a. A nu chuan mak ti awm deuh tak chung hian, A thah ni lo se, a tlan bo dawn em ni ang? Hetianga tlan bo takah hi chuan amah leh mah inpuang tihna ni mai lawm ni, a lo ti ve thung. Ralkap Thanga chuan, Tu mahin a thusawi kha a nawisak duh hleinem. An duh dana rorel an tum a nih ber hi maw? a han ti deuh hlak a. Chutih lai chuan ralkap Thangapa leng pawh a rawn haw ve chiah bawk a, an thusawi tawp lam chu a rawn hre ve hman vuai nghe nghe a. A fapa hnenah chuan, Taia, tawng fimkhur viau a tha ang, tlangval ho an thin a rim nasa hle mai a, Ropuia tan zawng leh a thlavang hauh zawngin mi zingah tawng hauh chu ang che, chuti ni lo zawngin an ringhlel ve mai tur che nia tiin a fapa chu fimkhur turin a han hrilh a. Ralkap Thanga chuan, Ka pa, Engtin nge khawtlang hruaitute chuan an tih dawn tak? Police lamah hrilh an tum em? tiin a han zawt nghal var a. A pa chuan, Hrilh chu an tum a ni awm kha maw? Ropuia hi hetianga thlah thlam ngawt chi ni tlat lo mai. Kan man hma chuan nunau an thla bar reng mai dawn a ni. Hmeichhia phei chu ram kal ngam pawh an awm ngut lo vang. Mi hlauhawm a ni tlat si a, a han ti a. Ralkap Thanga chu ngawi vang vang a, a pa thusawi chu a dikna chen a awm tih pawh hai lo va. Ropuia chu tual that tua ngaih a ni tlat mai a, hetianga tlanbo hnuah phei hi chuan khawtlang a ti ral ṭi thei dawn tlat mai a. Tin, Thanpui bo danah hian inhnamhnawihna a lo nei tak tak a nih phei chuan Ralkap Thanga tan tak pawh a tihsual lian ber a ni ve thei tlat tho si a. Ropuia hian mana a inpuang a nih vaih phei zawngin. Thihna phehna thuruk inthup Bunglina ziaktu Jesse Pachuau. Lalkhuma thihna chuan Khawlian khua chu hlauhna ruamah a hruai lut leh ta. Naupang pawnto thawm pawh hriat tur chu an awm ngai ta lo va, tu pawh mai chu an ṭi deuh hra vek ni mai hian a hriat a. Khawdang mite pawhin Khawlian khua chu an tlawh serh ṭan ta hial mai. Khaw an chhe dawng ang hiala an ngai titih der tawh mai. Loh theih loh te nih ngawt lo chuan Khawlian khua zin chu tumah in an chak ta lo va. Tlema kum upa lam leh pathil chik mite chuan an khua van duaina a thleng ta fo mai chu an ngaihmawhin enge chhan ni ang tih chu an ngaihtuah nasa hle thin a. Thanpui thihna chungchangah khan thuruk thup eng emaw tak awmin an ring hlawm a, chu thuruk thup ruk chu an hriat chhuah vat loh zawngin vanduaina dangin a rawn tlak buak leh ngei dawn niin an ngai ru theuh mai a. Hma han lak ngaihna lah chu an hre hlawm der bawk si lo. Ralkap Thanga leh Ropuia chu puk chhungah chuan an lo titi mawlh mawlh mai a. Ropuia chuan, Rala, hetiang ringawt hi chuan ka awm reng theiin ka ring lo ve. He thuruk thup ruk hi hai lan thuai hi ka duh ni, a lo ti char char mai a. Ralkap Thanga chuan, Ka hrethiam khawp mai che. Mahse, i tan tual ral an ri em a ni. I la dam a ni tih an hriat a, an hmuh vaih che zawngin kei ringawt hi chuan ka chhan thei dawn hauh lo che nia. Dawh thei takin lo nghak hram hram rawh. Thu dik hi zawng zep thei tak tak a ni ngai lo ve. Hunin a la rawn puang chhuak leh nge nge thin a nia, a han ti dap dap a. Ropuia pawh chuan i tih tlat chuan ka la nghak hram hram a ni ang chu a han ti deuh sup a. A rilru erawh chu a hrehawm kher mai. Puk chhunga tawm ngawt ngawt mai chu a ningin han vah chhuah vel te chu a chak ve hle mai a. Tunah zet chuan a lo la ngaihtuah ngai hauh loh, zalenna hlut zia chu a hre chiang ta kher mai. Zalen tak maia mahni duh dan dan a awm leh theih chu a thil chak ber a ni ta hial awm e. Ralkap Thanga haw hnuah chuan a ropuia chu a inngaihtuah vung vung mai a, a tho thur a puk atang chuan a vak chhuak ta nge nge. Chumi nia Liankung ram vak chu ka tur reng reng hmu lovin, A sapa vah hi a ni ringawt mai a. Chawhma chhung zet chu theipui mualah chuan sahnu zawngin a vak kual hrep tawh mai. A fimkhur lo luatah sakhi bawk hle hle lai chu a han ṭhawng tlan ringawt pek a, sakhi lah chuan Liankungah hian min kah tum tak tak a nih hi tih ni awm hrimin chak fahran maiin ngaw chhungah chuan a lim lut puat puat mai. Liankunga pawhin tin mang hlei lovin thal chu a han thlah ve tak nain khawkhat pathem tlaw tia sawi kha ni ve hrim hrim bawk nen a tum tak sakhi chu fuh lovin a bula thlanvawng kung chu a silai mu chuan a verh siah mai a, a thinrim chu a phun nang nang mai. Liankunga te mai mai thin hi aw, fimkhur ve deuh chu a ngai a ni, sakhi chek te pawh inhawp mai tur a nia le, hre hru tak che hian a inti rilru mawlh mawlh mai. Beidawng deuh tak chuan a piah mual lam chu a pan hnek hnek mai a, thui vak lo a kal hnuin kham chhengchhe zet mai hi a lo awm. Chumi kham awmna laiah chuan Puk ni awm tak hi a han hmu nghe nghe a, chu pukah chuan sa pawh an lo awm mial mai thei asin ti rilru chungin puk awmna lam pan chuan a kal chho ta sauh sauh va. Puk chhungah chuan eng sa mah an lo awm i khaw lo mai a, mahse mak tih deuh tur thil chu hmu ta tlat mai le. Puk chhungah chuan awm an awm thin tih hriat takin hmeichhemna hnu leh thil dang chu a hmu tel ta tlat mai le. Puan thuah leh bungbel tlem azawng a lo awm ngat mai a, a mak pawh ti ngei mai. Tu nge maw hetah hian cheng ang le aw tiin a inzawt ru nauh nauh mai a, an khua vantuan a thleng fo thin leh he puk hian inzawmna a nei angem tih te chu a chhut ru neuh neuh mai. A inngaihtuah nasat em avangin a hnung lama mihring lo kal thawm pawh chu a hre hauh lo mai a, thil han ri deuh rawp a hriat ruala a hnung lama han hawi let tur chiah chu eng thil amawni hi a rawn phe zuaih mai a, a lu chu a ri nghal chawrh mai. Chu chu a dam chhunga a thil hriat hnuhnun ber tur chu a ni ta nghal a, ngau kah thlak an sawi ang maiin a zal ta der mai le. Ropuia chhuak ta kha ramchin hre lo ngang a ni bawk a, kalna lam tur ber pawh hre lovin a vak kual a vak kual ringawt mai a, chuti ringawt chuan a bo thei mai dawnin a inhria. Puk awmna lam pan bawkin a rawn kir leh ta lo ni. Puk chhung a rawn hnaih tawh viau ah chuan hniak a hmu tlat mai le. Ropuia hi a fimkhur hle mai a, a chhuah dawnah khan puk luhna bulah vut a phul thlap mai a, chu a vut phulah chuan hniak chu a lo lang kulh mai. A tirah chuan Ralkap Thanga a lo kir leh a nih dawn hi a lo ti rilru deuh va, mahse fimkhur tluk chu a awm lo tih hre rengin thawm dim tak chungin puk chhungah chuan a pen lut ta them them mai a. Amah hnungchhawn zawng hian tuemaw hi a lo ding vung vung mai a, chupa chuan silai te chu a keng leh nghal. Ropui lungphu chu a inthum rawn nghal dup dup hi ni ber mai. Chupa chuan a birukna chu a rawn hmu chhuak ta chu a ni phawt mai a, duhthlan tur dang a neih loh zia inhriain a bula thingbung ri tha nelh nawlh tak chu a chhar ta zal zal a, thawm dim tak chungin a veh phei ta them them mai. A hnaihchilh hman viau tawh tihah chuan thawm chu a chhuah palh ta hlauh mai le. Chu pa chu rang fahran maiin a rawn leh hawi zuk mai a, ralkap thang aw zawng a lo ni hauh lo mai le. Ropuia kut chu a phe vuai mai a, chu pa lu ah tak mai chuan a han pathlawi bu vuak dawp mai a, a kut thlak a na bawk a, a mi vuak pa pawh chu rawl chhuah hman lovin a let hlawm nghal tawp mai, a che zui leh ta lo a ni. Ropuia kut chu khur dar dar mai a, tual chu a that leh ta reng mai le. Engtin nge maw tih tak ang le? Tunah chuan a awmna puk chu a him tawh lo tih pawh a hre chiang khawp mai. Engtik lai pawhin an rawn hmu chhuak thei reng tawh si a. A rang thei ang bera inthiar fihlim chu a duhthlan tur awm chhun a ni ta. Chutah eng thil emaw hi a ngaihtuah chhuak thut mai a, chu a thil ngaihtuah chu tha dawn hle pawhin a hria. Rang takin a chhuak nghal thuai a, thingro leh mauro chu a fawm khawm nghal zung zung a, ruang chu a thingro fawm chuan a chhe hnan a, a hal hnan zui ta hmiah mai le. Reilo teah puk chhung chu mei alhin a intuam nghal hlup hlup a, Hmeichhi te chu a leng darh nghal chum chum mai bawk. Ropuia erawh hla feah a inseseng hman daih tawh mai a, tunah zawng ralkap thang ngei pawhin a thi tawh a ngai ta ve ang le. A la dam a ni tih hretu awm chhun chu amah chauh a ni ta. Ni e, a zalen tep tawh a ni. Liankunga ramvak rawn haw ta mai lo chuan a chhungte chu a ti mang ang viau tawh mai a, an tunlai boruakin a zir bawk si lo nen ngaih chu a tha lo sa ru riau mai a. Amaherawh chu pa berin silai nen meuh ramvak a nia lawm, chutia ngaih tih that loh nghal ngawt tur a ni lo ve a tih tlat avangin khawtlang chu an la pun lo mai chauh zawk a ni. Mahse, an ngaih ang ngawt chu ni hauh lo mai le. Liankunga chu a tuk zing thleng pawhin a la rawn haw ta lo cheu mai a. Hreh tak chungin khawtlang chu an pun leh ta nge nge a ni. A nupuiin a sawi danin Liankunga chu theipui mual lamah a ram vak niin a lang a. Chumi lam pan chuan tlangval leh pa ho chu an thawk chhuak ta sang sang mai. Khawlian mipuite chu mi bo zawng reng rengin an hman hlel chu a ni ta mai si a. An thlawh hma pawhin a tuar lek lek thin mai. Mahni hna tul kalsanin mi bo zawn ngai an awm leh thin si a, mahse Khawlian khua zawng tlawmngaihna nunpui tlat thin an ni miau mai a, tumah an phun nawi lo va, pei lo thu lah an sawi ngai lo va, tlawmngaihna chu a takin an nunpui a, tute emaw tih turah an dah ve ngai lo va, an mawhphurna a ni tih an hria, phur takin an hlen chhuak mai thin a ni. Theipui mual an zuk thlen hnuah chuan a ramva chal deuh ten Liankunga hnu chu an han chhui a, pa fimkhur teh chiam lo a lo ni bawk a, a rei lo te ah Liankunga kalna hnu hma chu an hmu thuai reng a, a hnu chu an chhui ngar ngar a, nakinah chuan kham chhengchhe zet awmna chu an thleng ta. Chumi kham bulah chuan puk ni awm tak hi an hmu a, chu puk atang chuan meikhu ni awm tak hi a zam chhuak chiai chiai mai. Ama kan ti hle mai a, fiah turin tlangval thenkhat chu puk lam pan chuan an chho ta nghal a. Puk chhungah chuan eng thil vak mah hmuh tur a awm lo va, a kangfai hneh hle si a. Mahse, ngun deuh zawka an han en chian hnuah chuan mihring ruang ni awm tak kang ut rem rum tawh hi an hmu tlat mai le. Tu ruang ber nge ni tih erawh hriat chu a harsa tawh hle mai a. Liankunga ruang ni turah an ngai deuh fur hlawm a, mahse eng nge he puk chhungah hian a tih tak ang a, engtin nge a kan hlum thei mai tih erawh a ngaihna an hre bik lo va. Thenkhat ngaihdanah chuan Liankunga hian kawng a bo maw a ni ang a, he puk hi hmu anga riah nana hman a tum ni awm tak a ni. Tichuan, a muthilh hlanin a kang hlum ta mai niin an ngai deuh va, thenkhat erawh chuan an pawm lo hle thung a. Eng thil emaw tak chu a tawk a nih an ring zawk mah a ni. Chu erawh zawng chauh thup a rawh mai a ni a, thu dik tak chu hriat chhuah theih loh tura thup ruk tlat a ni ta si a. Ruang zawhna tur chu an buaipui sawk sawk a, khaw lamah zual ko an tir nghal a, a tlai chhiat tak tak hmain ruang chu an zawn haw ta thuai a, an rilru chu a ngui deuh hmuai hlawm mai. Thihna chuan an khua chu thla a zah hnan tak tak em ni ang le? Engati nge hetiang thil thleng hi a tawp hlei thei loh le? Naktukah eng thil nge rawn thleng leh anga Vanduaina chuan tunge tlak buak leh dawn? Chutiang thil vel chu an ngaihtuah ru deuh thu mai hlawm. An rilru chu a ipik tak zet tawh a ni. Ralkap thang erawh chuan Ropuia chu khawiah nge awm ang tih chu a lo ngaihtuahin a lo buai ru ve hle thung a. Ruang an hmuh kha Liankunga nge Ropuia ruang zawk tih lah chu a hre hrang bik der si lo va, a tu emaw zawk zawk chu an la dam niin a ring ru tlat mai a, chu thil chu a hriat chhuah vat a ngai a ni. Ropuia hi a la dam a nih chuan Liankunga hi a tha nih ngei pawh a ring a, Liankunga hian Ropuia awmna puk kha a va hmu chhuak palh hlauh ang a, Ropuia hlauthawng hian engtin emaw a lo tihlum ni ngei tur a ni. Chumi hnuah ruang hi hal anga a tlan bo zui ta ha ni ngei ang le. Khawlian khua chu huai leh thlarau sualte chenna hmunah a chang zo tai maw tih mai turin thuthang mak leh rapthlak pui pui chu a leng vel reng a. Zanlaiah tual sum suan hmuh loh leh hmui thla ang maia tuemaw vak vel an hmu ta fo mai a. Thenkhatin Thanpui thla nih an rin laiin thenkhat erawh chuan chu hmui thla ni awm tak chu mipa niin an sawi ve mauh mai thung. Hmeichhia leh naupang phei chu thinthiin an mu ngai ta meuh lo va, eng emaw hlekah an phawk nghal hru zel tawh mai. An khua thil thleng chu thup hleih theih a nih tak lovah chuan khaw hrang hrangah an sawi darh chum chum mai a, khual thuthang leh arpan chuk a pun an tih ang maiin Pati ti thiam deuh ten an duh lai lai an lo sawi belh hlek hlek a, an chanchin chu a thang hla tulh tulh mai. Khawlian khua chu ramhuai leh thlahrang te tualenna hmunpui ang hialin an sawi ta mai a. Chutianga an khua hmingchhiat tak em avang chuan Kohhran hruaitu Kohhran hruaitute rilru chu a na hle mai a. Pathian hnenah ngaihdam dilin chawhngei meuhin an tawngtai ta hial a, an khua van tuna thleng thin chu ti tawp turin Pathian chu a karin an kar ha ni ber e. Buhmawr chu hmin tan tawh lo lamah pawh Zuva chu an nghal tan ta hle mai a, mitin mai chu mahni buai buaiin an buai a, an khaw chhunga thil thleng rapthlak tak tak te pawh chu an hre chang tawh meuh lo niin a lang zawk hial a ni. Chumi tukah chuan Pu Sangliana chu feh turin a insiam mawlh mawlh mai a. A kal dawnah chuan a fapa naupang se en rual vel chuan, Apa, chakai min lo hawn rawh aw, a lo ti reuh va. A pa pawh chuan, Teh reng mai man bawih, ka lo hawn dawn che nia tih pahin a fapa samah chuan a han chul thuak thuak a. An nu chuan an fate ber pawh chungin a pasal chu a lo melh ralh ralh a. Eng thu mah sawi chhuak lo mah se, a mitmeng chuan thu tam tak a sawi thung si a. Pu Sangliana hi uaime lamah hruaitu niin a viak pawh tha viau mai. Kawng leh lamah erawh chuan mi an thiam leh thiam loh pawh ngaihtuah lem lova kut han thlak mai pawh hi hreh lova hmeichhia leh naupang thlengah han rik rap mai ching a ni a. Uaime hruaitu nihna chu mi chunga lenga inngaih nana hman pha a ni. Mi tam tak chuan an ngei ru hle mai a. A bik takin thalai leh tleirawl lamin an hawr viau mai. A ni lah chuan sual deuhah a inngai a, ti tha a inti ve hle thung si a. Hmeithai zu zuar han hnawh chhuah mai te, misual han vuak mai te hi a nuam tih zawng emaw tih mai tur a ni a, Pathian ram tak ni mah se a nupui erawh chu a hlau ru hle lawi si a ni. Chumi ni chuan khua chu a duai viau mai a, fe kawng pawh chu a reh deuh ruiin a hriat. Pu Sangliana chu an thenawmpa Siamkunga nen an kal dun a, kalpa chuan an tunlai khaw boruak vel chu an sawi dun mawlh mawlh mai. Siamkunga chuan, Thanpui bo hnu tang kha chuan chhiatna kan tawk chho ta mawlh mawlh mai niin ka hria. A bo danah hian thil fel hlel eng emaw tak zawng a awm a ni ngei ang, a ti charh charh a. Sangliana pawh chuan, Ni e mawle, thuruk thupruk zawng a awm a nih kan ring ru theuh mai a, kan hailan vat loh zawngin vanduaina dang kan la tawk leh lovang tih pawh sawi theih lo ve. Kan ropuia phiangsen kha lo mawle, a bo ta daih mai si a, amah ber kha thudik hretu chu a ni awm si a, a han ti ve bawk a. Siamkunga chuan, Ropuia hi in ti teh chawk a, engtianga han ringhlel thei mai nge maw in nih chu le, hriatthiam loh hmel tak chungin a han ti a. Sangliana chuan, Ele, a ni bak rinhlelh tur dang chuang awm hek lo mawle, a lo ti fel et a. Siamkunga chuan, A lo ni tak chu mawle, Thanpui te inah khan a chuang kai zing ve viau mai a, rinhlelh awm tak pawh ni e, ti char char pahin a meizuk lai chu a han fawp vang vang a, a reilote hnuah lo pawh chu an thleng ve chawpchilh ta nghal a. Siamkunga chuan, A ni leh thenawmpa, haw lamah ka inthurual leh mai a ni ang chu, a han ti a. Sangliana pawh chuan, E, ni tuk e a, ka lo nghak ang che, a lo ti ve thuai a. Siamkunga chuan a kalsan ta a ni. Sangliana chuan an vau vel chu a hrut kual thuak thuak a, hmun khat laiah chuan sanghal chetna hnu tih hriat tak maiin a lo pe hen hun mai a. Bal pawh tam tham vak lo chu an lo ei a ni. Sangliana chuan a rilru te tein, Naktuk zanah chang ila tha ang. Chuti ni lo zawngin buh te hi an khawih zui leh ni awm si a, a ti deuh sup sup mai. Tichuan hmun dang pawh chu a vang kual zel a, chawhmeh awm ang ang te pawh chu a vai pah nghal a, chhun chaw phak hun awm velah thlam lam pan chuan a kir leh ta. A chawfun chu phelhin a bar mawlh mawlh mai a. Chaw bar mawlh mawlh lai chuan silai chu a rawn puak thuai mai. Silai mu chuan Sangliana awmah tak chuan a rawn verh siah mai a, Sangliana pawh chu a leng deuh dawr mai. A leng deuh dawr mai. A awm atang chuan thisen chu a rawn chhuak nghal zawih zawih mai a, reilo teah a chatthla zui chu a ni ta nghal mai. Silai ri hriain Sangliana te ripa Thuama chu hmanhmawh takin a rawn tlan phei hlawk hlawk mai a. Thlam chhunga Sangliana thisen nena a lo inchiah piah nuai a hmuh chuan a rap kher mai le. Rang takin midang chu a au nghal lawng lawng a. Chumi ni chuan lo lama kal chu an awm ve nual mai. Rang takin an inpunkhawm zung zung a. Siamkunga pawh kha ipte pui phe hlawk hlawk khawpin a rawn tlan dawr dawr mai a. A thenawmpa ruang chu kua pahin, Thenawmpa, a van mak ngai ve le, engti zia nge ni ta mai le, haw lamah kan inthurual leh ang kan tih kha maw a han ti vawng vawng mai a, a rilru chu a na ve ngei mai. Thil awmzia chu an inzawt nak nak hlawm a, tumah chuan thil thlen dan chu chiang vak a sawi tur an hre lo va, khaw lamah zual ko tur an intir thuai a. Mi thenkhatin Sangliana zawnna tur hlang chu an lo buaipui zung zung a, an hrilh chu a hai tlang kher mai. Sangliana thih dan chuan khawtlang chu a thawng kher mai a, tualthattu chu tunge niang tih chu an inrinsiak laih laih hlawm. Kawng leh lamah erawh chuan Sangliana hi amah hawtu neuh neuh hi an tam ru ve hle si a, a bik takin tlangval lamin an haw ru deuh bik niin a lang leh nghal a. Mahse, a nunna em la duh tur khawpa hmelma nei erawh an hre si lo va. Tualthattu hi an man chhuak vat lo a nih chuan tu tan mah a ralmuan thlak dawn bik der si lo va, Khawlian khawtlang hruaitute rilru zawng a hah tak meuh meuh a ni e. Ralkap Thanga chuan Sangliana thattu chu tu dang an niin a ring thei lo va, a ropuia chauh lo chu. Chuti ni ngat zawngin an khawtlang hruaitute hi ropui lakah chuan an him dawn bik hauh lo mai. Engtin nge tih tak ang le? Ropuia a lo chhan chhuak ta kher kher chu a inchhir ta lek lek mai le. Tunah lah chuan Ropuia awmna lah chu a hre tawh der si lo va, chu bakah Ropuia chuan silai chu a kawl tlat tawh mai a, amah ngei pawh chu a fimkhur viau chu a ngai tawh dawn a ni. Ropuia hian a hriat hauh lovin a lo veh ru ve reng thei tlat tawh si a. Khawlian khawtlang hruaitute chuan Pu Sangliana thattu chu zawn chhuah ngei an tum ruh hle mai a, mipa tawh phawt chu mahni hriam hrei neih ang ang nen tual thattu zawng tura thawh chhuah vek tur tiin tlangau an au tir a, an khawram chhung zawng zawng chu dap chhuah vek an tum a ni. Silai neiin silai an keng chhuak a, fei leh chem te an hriam hrei neih ang ang chu lek chhuakin an thawk chhuak ta mup mup mai le. An thin chu a rim tawng khawng tawh bawk a, pawisak an nei tawh lo va. Nileng mai chuan an khawram chhung chu an fang kual dep dup a, saphu kua chenin an bia nge tih mai turin an zawng chip chiar a, an khawram chhung na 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 chu an dap chhuak hneh ngei mai. Mahse tualthattu chu vanah a thlawk chho ta nge, lei hnuaiah chuan a lut bo ta zawk tih mai turin a sul hnu awm ang reng reng hmuh tur chu an nei lo va, an bei pawh a dawng ru kher mai. Tualthattu chu khawiah tak chuan biru ang maw tiin an ngaihtuah ru chet chet hlawm. An zawng ulukin an dap chir chiar hneh hle si a. Ralkap Thanga chuan Ropuia chu an zawn hmuh mai a hlauthawng rilru hle mai a. A chhan ber pawh Ropuia kha ama chhan chu a ni a. An man palh hlauh a a inpuang a nih vaih chuan a tan pawh insawi fihlim a har hle dawn a. Tin, Ropuia hian midang chungah pawh kut a thlak hreh hauhin a ring lo va. Chutiang a nih leh lek phei chuan Tualthana inhnamhnawih ve tluk hial a ni tawh dawn a, Ropuia chu a hmuh chhuah vat a ngai a ni. Khua chhuahsan turin a vau pawhin a vau mai a ni ang chu. Tualthattu chu man lovin zalen takin a la awm ta reng a, mipui erawh an ral ṭit phah hle thung mai. Chu kum zet chu Khawlian khaw tan chuan kum chhia, kum an chhe dawng a ni ngei ang le. An hun tawn zet chuan pa lu ti hai a, nute thin a ṭhawng reng mai chu a ni si a. Engtikah nge vanduaina chuan a kian san anga, engtikah nge nunphung pangaia an nun leh thei ang tih chu an rilru luahtu ber a ni awm e. Khawlian VCP Rorelliana chuan a lehkha dawn chu a ngaihna hre lo tak chungin a han bih nawn leh thin a, a rawn thawntu chuan a hming pawh a ziak lang chuang lo va, chumi vang ngawt chuan ngaihthah ngawt chi lah a ni der si lo. Chu lehkha chuan heti hian a lo inziak a. Ka pu, he lehkha hi hmanhmawh takin ka rawn thawn che a ni e. Tunah hian nang leh i thawhpuite chu dinhmun hlauhawm takah in ding mek a, tuemaw chuan tha cheu tumin a veh reng cheu a ni. Ropuia kha i la hria ang tiraw? A lo la thi hauh lo mai a, khatia Thanpui bo thu a rinhlelh a, kut inthlak chiam avang khan a thin a rim hle a, inchungah phuba lak ngei a tum a ni. Pu Sangliana khan a tuar hmasa ber ta reng a nih kha. Tun atang chuan Fimkhur hle tawh ang cheu tih ringawt hi lo inziak a, a rawn thawntu chuan inthup a tum hle tih hai rual lovin a hming leh amah hriat theihna awm ang tur thil engmah a ziak lang lo va. A kut ziak mawi dan atang erawh chuan mi vengva tawk tak leh lehkha pawh zir sang ve tawk tak a ni ngeiin a lang a, chutiang mi chu Khawlian khuaah hian mi tlem te chauh an awm a, Rorelin a rilru chu a buai ru kher mai le. Lehkha rawn thawntu hi hre lo mah se, a thu rawn sawi erawh ngaihthah chi rual niin a lang lo va. Ropuia hi la dam a, Sangliana hi a tha nih tak tak chuan an nunna pawh a derthawng ve hle tihna a ni dawn a, an fimkhur chu a ngai tak zet tawh a ni. Thil awmzia chu a thawhpuite hrilh thuai thain a hria, hmalak dan tur an ngaihtuah vat vat a ngai a ni. Thihna phehna thuruk inthup bung ngana ziaktu Jesse Pachuau. Thim a chhah poh leh eng a langsar thin a, chutiang bawkin hringnun pawh hi a harsat poh leh a mawina hi a lang chiang zawk si a. Khawlian khua leh Zonuam khua te inrina, ramri lui kama awm Bakpu kan tih mai chu kham chheng chhe tak kara awm niin mina zawng pawhina an tlawh pawh ngai lo leh pasal tha leh ramva chal deuh te tan pawha luh chhuah huphurh awm tak si hi a ni a. A awmna chu a san deuh hlek avang leh. A bul vel hi kal harsa khawpa kham chhengchhe tak tak hlir a nih avangin he bakpuk a lut tawh nia insawi pawh kut zungtang thliaka chhiar tham emaw lek an la ni awm e. Chu bakpuk chhungah ngei chuan Khawlian khua in man tuma an zawn huai huai mai, Ropuia ngei mai chu thlamuang fahran mai hian a thu veng veng mai a, ngaihtuah eng emaw tak nei hmel hi a pu deuh reuh a ni. Tunah chuan Ralkap Thanga pawhin thil awmzia chu hre chhuakin a rawn zawng ve tawh ngei ang le. Nui deuh sukin, Ka bum chiang hle mai che maw? Engmah la chu i hre ve mang der si lo va, ka nunna te lah chu min la chhan chhuah sak ta deuh deuh va, inkhawmpui te pawh i chungah an lawm ngawtin ka ring tiin Ralkap Thanga thla chu a han nuih sawh vel a, fing ta hle a inngaiin a rilru pawh a thaw veng halh mai. Khawlian khua te erawh rilru bet lo zetin thlawhhma lamah an tuan leh tawh a, Ropuia chanchin pawh a reh tak deuh vangin tlem chuan an ngaih chu a ngam leh deuh hlek tawh a ni. Mahni hna tul tul thawkin an buai ni tin a, an rilru kil khatah erawh thihna chuan thla chu a rawn zar leh angem tih zawhna chu a riak reng mai thung a. Ralkap Thanga chuan Ropuia chu zalen taka awm tir chi nih loh zia a hre chiang hle a, tunah a thawm han reh deuh mah sela engtik emaw chuan a la rawn inlar leh ngei ngeiin a ring ru tlat mai a. A thiam leh thei ang tawk tawkin a Ropuia awmna tur awm vel te chu a chhui ru reng a, mahse heti lai hian Ropuia chu a chhuak vak khatin a chhuah chhunah pawh a fimkhur thei em em a. Tu tan mah han chhui thei loh turin a sur hnu a hnutchhiah a ngai lo va, ralkap thang atan pawh chhui chhuah a har ngei mai. Mahse dawhthei taka nghak ta na na chuan nghah chhuah hun chu a nei ta nge nge. Ralkap thangan a rin ang chiahin Ropuia chu a tawm bo reng peih bik lo va, eitur zawnga chhuah te pawh a ngai lo thei lo va, puka tawm bo reng theih a ni tlat lo a ni. Nikhat chu Ralkap Thanga pheh haw chu Aripa Darthuama chuan rawn um phakin an ti ti luam a. Nakinah chuan Darthuama chuan ngawi teh rala kan thlama kan buhfai leh thil dang dah zawng zawng a bo vek mai a, tunge maw ni ang le aw, tum dangah pawh kan dah fo va, a bo ngai chuang si lo, tuna taka a bo ta mai hi a ngaihna ka hre lo khawp mai a han ti a. Chu thu chuan Ralkap Thanga beng chu a verh zar mai le, a rilru te te chuan A ropui, tunah chuan ka man chhuak tep tawh che nia, kan lak atang hian i biru reng thei lo vang, a ti nauh nauh mai a. Aripa hnenah thung erawh chuan Padar Thuam chu a van mak awm ve, mamawh deuh te hi an lo awm a ni lo maw? a han ti hlauh thung a. Darthuama chuan a mamawhtu chuan a mamawh viau a ni ang, kan thlai te pawh min laksak nual asin, a la ti tak deuh deuh. Ralkap Thanga chuan eng pawh ni se, naktuk lamah kan zuk fiang a, a tul ta ni leh kan chang mai a ni ang chu a han ti a. Darthuama pawh chu a lung a awi ta deuh a ni ang chu a bu nghut nghut a. Chumi zanah chuan Ralkap Thanga chu a inngaihtuah nasa kher mai le. Ropuia chu zan lamah silai nen an khaw zau lamah zalen takin a vak thin a ni awm si a. Tute emaw ramriak fal deuh te lo awm ta se, ngaihtuah chhunzawm duh lovin a rum nghut mai. Chumi tuk tuk thuan ei khamah chuan ralkap thanga chu feh turin a chhuak leh thuai a, an lo lam chu pan hmasa ta lo chuan Darthuama te lo lam chu a pan hmasa ta zawk a. Darthuama te thlam bul vel chu uluk takin a han bih kual vel a, mahse hnuhma thar engmah hmuh tur a awm lo va. Kan misualpa chu a fing hle mai maw tia phun sapin an thlam lam chu a pan ta nghal a. Khatia Darthuama te thlam bula a kun deuh kut kut lai khan a chhak vau hrul atang Ropuia chuan a lo thlir ru reng mai. Ralkap Thanga chuan a sul hnu chu a rawn chhui chhuak ta ngei nia ngaiin a phu deuh zawk nghe nghe a ni. Tunah chuan thlawhhma lama chet tlat thin thu chu an hre chhuak ta ngei a nih hmel e. Khawlian tlangval te chu amah man tumin an rawn thawk chhuak leh tep tawh ang chu. A fimkhur viau pawh a ngai dawn ta. Nangmah vang phiang sin a ni, i dam rei ta mah mai, tia ralkap thanga thla chu tawng zui mawlh mawlhin ngaw chhung lamah chuan fimkhur takin a insaseng ta thuai a. Chumi zanah chuan khua chu a duai hle mai a, thimhlim atang tawh khan sarthli chu a thaw vuk vuk reng a. Khawlian khaw chhung zawnah chuan chhum dum chhah pui pui mai hi a inbuan let tup tup reng mai bawk. Zanreh eikham hlim hlut mah ni sela, khawlai dung a la reh ruih mai a. Ralkap thanga pawh leng chhuak peih lovin a mutna pindanah chuan a tawm hlun mai a. Khawm dan lah chu nuthlawi mi zi ang maiin hriat thiam a har nek mai lehnghal. Ruah sur hlek si lovin kawl te chu a phe zawr zawr mai a. Khawpui lah chu a ri kal ruah ruah mai bawk. Chutiang boruak mak danglam tak bawk si karah chuan thla eng pawh rawn lan ngam lovin chhum karah chuan a tawm bo ta daih mai a. Eng emaw han ri deuh hrut thawmah ralkap thanga muhil lai chu a rawn harh chhuak a. A inbeng kang nghal vat a, chutih lai chuan a tukverh zawna hlim thla han phe zauh chu a hmu hman thuak a. Rang taka thaw chhuah pahin tukverh chu a hawng nghal rawk rawk mai. Thla eng fiah lo tak hnuaiah chuan tu emaw silai nena tlan chhe mek chu a va hmu hman vuai a, zan thim hnuai mah ni sela a mi hmuh chu tunge nih a hai lo chiang kher mai le. Ropuia ngei kha a ni. Ralkap Thanga chu a inngaihtuah nasa ngei mai. Tunah chuan Ropuia hian tha tumin a rawn ve ta chu a ni si a, thlamuang taka awm thei a ni ta hauh lo mai le. A dinhmun hlauhawmzia ngaihtuahin a thin te chu a phu dup dup mai a. Chumi zanah chuan chhin khat te pawh chhing zui leh tawh lovin a tlaivar ta thak mai a ni. Zingah chuan ralkap thanga chu hma takah tho chhuakin lo lama feh tur ang takin a insiam a, buhfai pawh zan nga riak lai a pai nghe nghe a ni. Silai mu pawh mamawh nual dawna inhriat avangin a keng am hle nghe nghe a, a hnu deuhah chuan lo lama riah tur thu leh rawn ngaihven duh lo turin a chah lawk thlap a, chumi hnuah lo lam pan chuan a chhuak ta vang vang mai. Ralkap thanga chuan lo a thlen ve leh buhfai leh thil dang chu a dah tha sawk sawk a, iptepuia chempui hriam tawk tak mai leh silai mu thahnem tak bakah sihdet eng tha tak mai te chu a khung leh nghal mawlh mawlh a. Amah tha tuma ve tu ropuia chu zalen taka awm tir reng a tum bik hauh lo mai. Darthuma te vau Rula Ropuia'n a lo enthlakna lam kha a pan zui nghal thuai a. Chuta tang chuan Ropuia sul hnu chu fimkhur takin a chhui tan ta nghal a. A mi chhui lai hi misual satliah mai mai ni lo tih leh tualtha pawh hre map lo a ni tih a hriat chian em avangin Ralkapthanga pawh chu engtik lai mahin a inthlah dul ngai lo va. Chawfak hun a lo nih meuh chuan Ralkapthanga chu Zonuam khua te nen an inrihna lai chu a thleng hman der tawh mai. Zialzuk pa chawlh hahdam tumin a buk a bul lawka khiang kung dinna lam chu a han pan a. Upain Khianghlim leh nuthlawi lai bu chu a dai nuam bik an lo tih fiam thuang deuhin Khianghlim hnuai chu a lo dai nuam hle tak mai. Ralkap thanga pawh chu zialte zuiin a han thu thluang duai a, eng emaw mai mai a ngaihtuah lai chuan bakpuk kha a hre chhuak ta zawk mai le. Chhe heu leh a hma daih te khan engvanga ngaihtuah chhuahna chang hre lo nge maw ka nih chu le tiin a han phun sup a. Ropuia hian birukna tha tak a nei a nih a ringru deuh sa reng a, a han ngaihtuah chiang a, bakpuk tluka birukna tha awmin a hre lo va, a chhan pawh chulai hmun chu tumaiin an tlawh pawh ngai tlat si lo va. A hahdam deuh hnuah chuan bakpuk awmna lam pan chuan kal zai chu a rel leh tan ta a ni. Hla deuh de daw atangin bakpuk chu uluk leh fimkhur takin a thlir hmasa te te phawt a. Hlauhthawn tur vak awma hriat loh hnuah chuan fimkhur takin bakpuk awmna lam pan chuan a kal ta them them mai. A che vel chu tuemawni hian a lo en thla ru reng a ni tih a hre der lo mai. Harsa taka a beih hnuah ralkap thanga chu bakpuk awmna laiah chuan a lawn chhuak ta hlawl mai a. Thawk la han din chhuah zawk lai chuan tuemawni hian A tawp a tawpah chuan, Min rawn zawng chhuak ta nge nge maw? Ka lo nghak reng tawh che sin, tiin hnung lam atang chuan a rawn be ta mai a. Ralkap Thanga pawh chu a phu deuh dur mai. Amah rawn betu chu tu dang an ni lo ang tih pawh a hre chiang kher mai a. Muang changa han inherin Ropuia nen chuan an inhmachhawn ta siah mai le. Ropuia chuan silai hian a lo tin reng tawh mai a, ngeiawm zet mai hian a lo la nuih zui thau mai. A hmel ngaihno bei lo tak mai te, a silhfen in bel ṭet hrup mai te leh a sam rei tak meh tawh loh tih hriat taka sei buk chhep chhup thur hreh hru mai te chuan a ti lang rap awm sauh hian a hriat a, a nui zawnga a ha bal zet mai lo lang te pawh chu tenawm lamah a kal dawn dawn mai. Ropuia chuan chil chu han chhak phurin Ralkap Thanga hnenah chuan, Heng lai thleng thlenga mi rawn zawn hi ka beisei hauh lo asin, ka hnu kha i rawn chhui ang tih reng ka lo ring hlei nem, ka lo ring zual hle mai che, mahse pawi lo ve, hetah hian i khawvel chu tawp tawh dawn tho alawm tiraw, eng nge sawi duh te i nei em? Elsen hmel zet hian a han ti a, Ralkap Thanga erawh chuan zam hmel pu map lo hian, Ka thi leh thi lo chu Pathian thu thu a ni e, a lo ti ve ngat mai. Ropuia chu zahawm zet hian a han nui huah huah mai a. A nui lai chu tawp thutin Ralkapthanga hnenah chuan, Pathian i ti elaw? Pathian a awm reng reng hleinem, inbumna mai mai a ni. Pathian hi a awm tak tak lo ve, a han ti chiam mai a. Amah bawk chuan, Ka tan chuan Pathian awm leh awm loh hian awmzia nei ve nek lo ve. Keimah hi Pathian chu ka nih hi, a ti a, a nui ta chiam chiam mai. Ralkapthanga chuan, Khawngaih awm tak hian i va han khawngaih thlak teh lul mai em? Tun thleng thleng pawh Pathian awm leh awm loh la hriat loh chu le. Pathian chu khawi hmunah pawh awm a, engkim a hriain a hmu vek thin asin, a han tih chuan Ropuia chu mak ti awm tak hian a han meng phar der vel a. Ralkapthanga chu huat hmel zeta melh khui chung hian dawt i sawi a ni. Pathian a awm lo ka tih chuan a awm lo a ni mai. Sawi pawh sawi tawh suh, hriat pawh ka duh nek lo ve, a han ti vin tuar mai a. Amah bawk chuan, Khai le, thi turin inpeih tawh rawh le, mahni kuang lo nawr chu pawi deuh mai sin a nih tih pahin a han nuih zui suk a. Ralkap Thanga chuan, Ka thih hmain thil pakhat chauh ka zawt teh ang che. Thanpui thih dan kha min han hrilh teh, a han ti thut mai a. Ropuia pawh chu a phu ve zuk nghe nghe. Ralkap Thanga hnenah chuan, Chutiang engmah ka hre lo ve, a han ti zet a. Mahse, a rilru chu thlak leh ni awm tak hian, A tha alawm, i hriat duh miau si chuan ka hrilh mawlh ang che. I dam rei tawh dawn chuang lo bawk a. Mitthi tur hnena thuruk puan chhuah mai mai te chu a pawina ka hre lo ve, a ti leh ta zawk a. Ralkap Thanga chuan, Thanpui kha i pawngsual hnuah i that tiraw tiin a lo zawt khauh mai a. Ropuia pawh chuan zep tum buai tawh zep tum buai duh ting tang tawh lovin engtin nge hriat thei zawk chu le? Ni e, ka pawngsual ngei alawm, kha leh chen kha lakah duhthu ka lo sam thin a, chilput zawih zawihin ka lo thlir ru thin asin. Chutiang a nih laiin hun remchang tha lutuk ka neih chu ka bawhpelh phal i ni ring em ni? Nui vur vur chung hian a han ti a. Ralkap Thanga chuan a ni leh Lalrawngbawla leh zirtir turin awma te khan eng nge tel ve nan neih a han ti leh khauh mai a. Ropuia chuan mak a ti tak zet mai. Ralkap Thanga hian engkim hi a hre vek nin a ngai ta hial a, a ngaisang ru letling phian mai. Mahse, a ngaihsanna te pawh chu a hmel a lan chhuah tir duh hauh lovin leh ngeiawm tak hmel pu chung hian thil i hre hle mai maw? Lalrawngbawla in tih ve kha tlangval tenawm lutuk, a ruka nula kawp ching leh zu heh tak mai a nia sin. Sawn pawh pathum ngawt a thlak tawh. Kohhran inphuar chu sawi loh a hriat pawh an hre miah hleinem. Mak i ti viau mai maw? Thu dik tak a ni ka sawi ni. Zirtir turin awm a in tih ve pawh kha mahni thaw loh hlawh lak ching, mi nupui lawi thlem ching bawk si nih kha. A sikul naupang zinga tleirawl ki tuai a nalh deuh apiang it ru thin leh a ruka mipat hmeichhiatna hmanpui thin tu nih kha. An tenawm asin. Nangni lah chuan tlangval fel leh Kristian tha tak hmuin in lo hmu a, in lo ngaisang ru ve leh chhawng a tiin a han nuih leh chiam mai a. Chutah sawi chhunzawm leiin Rinawma leh Thanpui kha an che sual a, rin loh tak maiin Thanpui khan nau pai zui ta mai si a. Rinawma tan chuan hmingchhiat leh mualpho kha hlauhawmin a hna thlengin a tawrh phah thei tih a hre chiang ngang mai si a. Tichuan vawikhat chu Thanpui kha a hrai rui vak mai a, a ruih lai chuan rawngbawla nen khan a mut dun tir a ni awm e. Rawngbawla lain Thanpui kha a lo it ru ve hle mai si a, Rinawma bumna thangah chuan i he lovin a awk ta nge nge a, a tawi zawngin ka han hrilh ang che. Thanpui rai thu a hriat ve leh rawngbawla pawh a manga ang ve ta ngei mai. Kohhran leh khawtlanga a dinhmun thlengin a nghawng thei dawn tih a hai bik der si lo. Tichuan, Rinawma nen khan Thanpui dah that dan tur an ruahman a, khatih lai khan Thanpuiin min hau min hauh hrep lai vel kha a lo ni kher kher a. Ke thinur leh zak bawk si khan Thanpui chungah chuan eng emaw ti taka phuba lak dan tur ka ngaihtuah lai tak a ni a. Chu chu Rinawma khan engtin emaw tak a lo hria ni ang chu. Mi rawn be ta a ni. Kei lah harhfim lai nei lo khawpa rui reng mai ka lo ni a. Ngaihtuah chiang mang hlei lovin Rinawma'n min sawmna chu ka lo aw ve ta ngawt mai a. Tichuan, kan ruahman angin Rinawma chuan Thanpui chu a bum chhuak ta ngei mai a, a bialpa hmel hmuh a inbeisei em em lai ka hmel a han hmu thut kha chu ramhuai hmu ta emaw tih mai tur khawpin zuk phu nasa i mawle, kei lah rilru fim pu lo tih takah a pawi tur engmah ka ngaihtuah tawh lo va, tisa chakna chuan a tur hian min tur ut ut hi ni ber tawh zawk. Thanpuina duh lo chung chu ramhnuai lamah ka hruai lui a, chutah chuan duh tawkin ka pawng sual ta a ni. Nungdama han haw tir leh chi run ni tawh hek lo hi ka duh tawk ka ngah hnuah chuan ka rek hlum zui ta a ni. Khami zanah khan ruah su nasain tui pawh lian hle nih kha. Tichuan ngaihtuahna thar ka nei ta thut a, Thanpui ruang chu ka pu lawk a, Damdiai luiah chuan ka theh thla ta a ni. A bak chu i hriat vek kha a ti a, a silai cheng chu a kau zui ta rap mai. Chumi rual deuh chiah chuan ralkap thang silai chu puak dur mai a. Ropuia awmah tak chuan a silai mu chuan a verh ta siah mai. Ropuia chuan mak ti lutukin a meng bial kawk kawk a, eng emaw sawi tum hian a han ang zuau zuau a, mahse sawi chhuak turin chakna reng chu a nei tawh si lo. A silai chu thlavin leiah chuan che leh tur awm hauh lovin a let ta reng mai le. Khatia Ropuia'n Thanpui thah dan vel a sawi lai khan Ralkap Thanga chuan fimkhur tak maiin a silai chu a lo lek chhuak ve zal zal thung. Ropuia khan a thusawi a rilru pek em avangin Ralkap Thanga pawh chu a lo ngaihthah deuh hlek a, a han inpuang zo chiah chu Ralkap Thanga silai kaw hmawrin a lo tin hman reng tawh mai. A silai cheng a kau chiah tiin Ralkap Thanga chuan a silai chu a hmet puak ta a ni. Ropuia ruang chu puk chhungah chuan hnuk lut a, sign an khawih mai lo nan tha takin a khuh nghe nghe. Tichuan Ropuia silai chu laiin a nu lam pan chuan a kir leh ta vang vang mai a. Kawnga kal lai chuan zirtirtu rinawma leh an khaw tlangval fela an lo sawi thin rawngbawla te an lo tenawm ruk zia leh khawtlang mipui an lo bum nasat zia te chu a ngaihtuah pah neuh neuh mai. Mihring hi kan nungchang leh tawngkam hian min lo van bum thei ngai ve le. Kan pawn lam lan dan ringawt hi tehfunga hman chi pawh lo nih nek loh hi le a ti rilru rauh rauh mai. Thlam a thlen velah insiam sawk sawkin khaw lam panin a haw ta vang vang mai a. Riak tura insawi si, chutianga zana zana haw leh ta mai chu a chhungte pawh chu an lo meng phawk ngang mai a. A pa chuan, Taia, engti zia nge? I riak dawn emaw tihna ka laiin a lo ti hlut nghe nghe. Ralkapthanga chuan, A, ka riak leh peih, ka riak leh peih ta lo mai. Naktuk lamah ka riak zawk mai ang chu ka ti deuh va, a lo ti fel then a. Thudang pawh sawi leh tawh lovin a insil zui thuak thuak a. Chumi hnuah chhuak zui lehin an vcp te in lam chu a pan leh ta nghal a. Khawlian vcp rorel lian an ral kap thanga thusawi a han hre zet chu mak a tiin a thin chu a rim ru teuh mai a. Ha chang thial ri rap rap chung hian kan zirtirtupa leh Lalrawngbawlte te pahnih mai mai chu le min lo van bum nasa ngai ve. Anmahni vang phiang senin khawtlang kan buai pha. Pawisawi lovin an thih phah hial chu ni si a maw? a ti nghat nghat mai. Chumi zanah vek chuan Rorial Liana chuan a thawhpuite bakah khawtlanga mi pawimawh deuh deuh te chu koh khawm a, ro an rel zui ta rum rum mai. A zana zana chet lak ai chuan a tuk lama hma lak ni se tiin thu an pawt chat a, mahni in lam panin an haw darh ta sang sang mai. A tuk khual lo vara rawngbawla nu zing tho chuan an choka tak mai a fapa Lalrawngbawla lo inkhai uai hnuang mai han hmuh chuan hlauin a che tuar tuar a, a thi dang zui ta nghal. A thawma pasal bakah a thenawm hnai mite an rawn pung khawm thuai a, an buai zui ta rum rum mai le. Heti lai hian zirtirtu rinawma pawhin a chunga mualphona rawn thleng tur chu hmachhawn ngam lovin hruihrual chu a lo awrh ve mek bawk a. Amah man tuma uaime hruaitute an rawn thlen meuh chuan a taksa pawh a lo khawng hman vek tawh a ni. Chumi ni chuan Khawlian khua te chu an buaiin an manga ang ngei mai le. An buai tawh nak a laiin misual ropuia thih thu leh a ruang la tura tlangval tam tak puk lama an kal thu chuan khua chu a khah zui leh ta nghal a. Tlangval ho pawh an hah kher mai. Ni khatah thlan pathum ngawt mai laih a ngai bawk nen an chauin an indaih lo kher mai a. Mahse, Khawlian tlangval an ni tlat mai a, tlawmngaihna chu an nuna bet a nih miau avangin tumah an phun nawi lo va, chu hmelpu lah chu an awm e hek lo va, an mawhphurhna chu tha takin an hlen chhuak mai thin a ni. Misual pathum an phum atangin ni tam a liam leh tawh. Mipui tam zawk chuan Ropuiate thi dan leh thi chhan chu chiang takin engmah hriat an nei lo va, ralkap thanga lain engmah sawi chhuak duh hek lo va, An khawmual phona tur a ni tih hriain khawtlang hruaitute pawhin an ka chu an ang duh lo va, Thanpui nu leh pate kiangah pawh an fanu thih dan dik tak chu an sawi duh lo a ni. An rilru tina thartu mai mai ni dawn tih an hriat tlat avangin tichuan thuruk chu chatuan atana thup ruk hlenin a awm ta a ni.